kapi hei ei tu chu kan pe fel tu e tin mun pakhata hian hmeichhe pakhat thu mel deuh tak mai chu ei tu kan lo pe meka chutia ei molmol lai chuan a pia deuh tang chuan hmeichhe naupang te pakhat hian chu athil ei lai chu ei chak ve mel tak chuan alo en deuh nge nge ni bui igol ta mem nia khoilam mi nge nia an ti chuan kapi thil ei lai kha atui mel ka ti khop mai atu hiam alo tia e igol ta mem ne kha loko kapula hian lokalla lo e ve ta che ti in han soma abula chu naupang te chu vathua han e ta tak chu agela tram pok aniang a e zungzunga an chop zongzong po chu e zo vek maya chu ta henu hian e bui e thile maya inga tinga nang ma chu wing helai hmuna te ro kala khoyang e chungte no ma tin han zo chianga naupang te hian kaming chu mia nia tlang atangin ka kon chuka mi pakhat zong ka neya Jason ania kapi Jason ti ming pui khem anti chuan henu hian Jason a grey company a an CEO khem ni isoya ani chu so lai suno omalom so mi hotel a son a hantia chuang kalo khia dan chuan zanena hian program poimo tak mayan nei dona chumi tu dan chuan in bus mek ning ka khia antia ma se vakal chu chi don lo ni o a chan chu iwati boyanga a chi don melonia security ten tam don box si tin an sei mol mola chutia sei mol lai chuan helai hmeichhe naupang te mia kha local sunday abo monday to ole hotel a sei khlo langa pon lama chuan medium mi te chuan inga tingi mo a kon la thlen lo le alo thlen hun to sin mole tin an lo phon deuh nak maya chuan le Jason an sei ni om tak mai chu hotel chunga chuan a kon lut zan maya anaw te ho chuan an kon ji pokani sole alo thleng ta e tin medium mi te ho chuan an lo bok deuh le ya Mr. Gray voin hian company dang zong a chung nungin mai son chho me kania chumi chung chang chuan inge sei du te neem i malak zel tu ate inga matal isoi thengem tin an lo zo deuh lai hloma ma se Mr. Jason chuan engwak ma se ro chuan pon lama chuan an chuaka Mr. Gray khongai takin kan zo na tlem te tel chumin chang te tin an lo zo deuh lai maya chuta le pon an chuata ho chuan miswal ni om tak mai hi motoka chuan an lo thleng deuh truk maya an kon chuaka man ro chi khang nen an kon wal deuh ta tu mai chuta le so ni sokon be tu chu le I be nga lo le an han tia de chuan anin sual anin ti buai anin sual deuh ta noi mai ni chutia anin sual deuh noi lai chuan mia po kha a kon thleng ve ta ole sole kami zon chu ko tai tin a kon tlan pheya ati lai hen soi tuangin Mr. Jason teram pongpon lo in sual meka pakhat chu lo nek top mai anaw pakhat chuan kapui thaiam alo tinghal vata thai voina hian he bon he kan ching fel ngalang pakhat te khan lo ko fer takin kan sualang antia chu ti lai chuan mia no pangte kha kon kal pheya anin ka chuan a kon kal phei Mr. Jason a sokot roi chuan kapu hei michno pangte lo kalania antia chuta mi sual jing mai chuan khoilam no pangai ni kalson ha te tin wak thluk top mai chu han tuma ma se chum hei chno pangte chuan chu mi sual pa ko ta chuan chelbet ta chat mai ke man kan lo veng hi mange nang hian ko thlak min tu me lo tin a ko ta tang chuan po wa ni om tak mai chu a han la khoma chu ma wak tum tu pa chu a han neka bo ga chuan leng dong maya a pia do swimming pool a chuan a tlalut ta bor mai chu thilan han mu chuan midang ho chuan makan ti le mai eu ngoi tu hem hei chno pangti ram huai ni nge yang ama hin ram huai thil ti thina nei niang tin an hlau chan ta chuta le mia chuan ati biak ken lai chu a han chera kapu nang hi Mr. Jason ai niam an lo tia chuti lai chu misul ho chuan ai ngrin lo lai tak son be kha longu tin an zawai chuan an kon kal na ya mia chu on wak thluk top mai chun han tuma ma se mak tak mai na lo om suna chu mai ne levin apo wa mang chuan an zawai chuan ati tluta vek maya chuwa ta chuan tluta hial mai Jason le asio to hi chuan han mo chun makan thia an meng phok na satamaya chuta mia chuan hello kapu kaming chu mia nia chuan nangma veng him tu hian helai hmuna hian tiang ka ni heng mi solo hi ambeng chinglu tuka in hmel khle tirna po ka nei mu mal man lova chuan ka khala tram dewa chin do khan thil chu ke to tak nangin
mà sẽ cái này buộc mình chia là va không gọi ta kiến thì mình ấy bui thấy em thì nó sao ya chú ta đây Mr. Jason này à sao tôi cái chân mặc anh tiếp tục chú anh em đều hết hồ mày à suy vắc này nó buồn khai đầu à sao tôi cái chân anh ấy thấy đó nấm nỉ cầm bút Jason là ven hiếm tuổi này chân nó bắn té cần bắn ống mó thì là lóng người tuần nẹo nữa va chú ta Mr. Jason là chân thì thế cái phát tiếng cần mấy chân hành tu mà sẽ chân nuông lâu đều hết mía chú anh bấm càng đều lốp à thì thế này cái tiếng thì chú lại muốn trong chân uncle ta này chú ta lại sao tôi chân hiểu cầm bút hier nên nấu bằng hồi lẽ một cái thì những cái khả nấu bằng các bom tạc này mình số chỉ mấy lồng học để tin một tôi là mà chuan anh lột ta này ole một tôi chung à chuan mình số chỉ là chuan mình số học viên này cần tụm la ya aloin dan về na aku chút lẽ mà đặt đều vàng chuan an ena aku tự chu an met kual về la chú ta mía chuan tu chu lâu muin Mr. Jason ikut khana de wem ni kha kala lipop ken hi ela ti chuan adam vek mayang an ti chuan ai angai love an ti ya a sewa to ila chuan ava boi thak thine o no pang thu kan oi don ti na chuan ya tin chuti angai tu no lai chuan mia chuan ala lipop chu kon phora Mr. Jason chu kon muam tio de tat maya kha i ro ati chuta abeka tang chuan dam doi ni om tak mai chu a kon phora aku ta chu han noi dona a phude uzuk nge nge notal ma da che dam doi kan hoi dona lom hi kamas norin special taka siamania ikuta hian kan hnoi nga de chona thi te hi to panga ti chuan alo dam mai dona lom antia a han sei pa velani chota abeka tang chuan in bandage chu kam pho boka ti chuan akut hliam lai chu an tuam saka tikha chuan a thata e antia ta je chan chuan hei himo yen kol dan chu moite dia zo chiran tum chuan mia chuan pon lampang chuan hoya helai mun chu van moi em ka khala tram to sia engmaw tak ein tur hi omang a tina han sui lea chutia chuita ka chuan Jason chuan asio to in hana chuan dinglok mai te tin restaurant pakhata chuan a chol puya ti chuan thil chu ei puita a ei nem khop mai an chop jong chu ei zo vek maya makan lo te hle mai chuta mia chuan kapu noodles dang kalo ele thengem tina han soya chu restaurant ne tu po chun makan te hle mai kapu hmeichhe no pang te hi a ei nem to sia inting yang kampek bele mai don hem neang an ti chuan Mr. Jason chuan no vocal son phot me teu tina han signara ti chuan le Mr. Jason na chuan ente boi hi ithil ei thin dan hem nia tina han zota ni e thanglai ka nia chu wang chuan cho ka in he mangai lom lungai ma te che hang te kha chu tlang ka ei thin ne ngai to phe chuan ala thlem tu tina han soya chuta assistant hian kapu athil ei dang ngai tu hi chuan a sak em po kha a om vi kon hi mole lo ti deuh sa mai chuta paper le pen chu han dira engma tak chu han ziak deuh no nawa cheka poisa enga maza ta ro ziak ani ente boi voina min trompui wang khan kalom ni tuka kha he ka pian che lomana tan ji chuan du to kin ei tuk chu ile theyang tin chek chu han pe ni chuan ni chung te hena ile le ba donia anti chuan mia chuan entin mo ka chung te hena min thon ni tum mo ni sin han ka sei chion veo to sia elai huna hen nong ma veng him tuin kalo kala ni ka ti to kha chuan ni kalna pi nga ka veng him chenga ka zui zel don che lom nge nianga ka thil ei kha tamlu tuka ibulo om tu min du lo tin em nia tin han soya chu tiang lam pa ni hlenem tin Mr. Jason chu an ting chuka voin chu kan ina yon ho ve phot theyang tin a sei chuak ta nge ni ti chuan le in lama chuan anin hoi hota anin chu an thleng ta mia chuan helai mun chu avan moi em tin rang takin in chung lama chuan an tlan lun ngala om pui an lo om thap maya in chung chu pui em maya tlan kol de pap mai ni Mr. Jason chuan ang vak ma suiliam lova chuta assistant hena chuan arom tu so in lo boi pui don nia atita chuan kabul na ya lo se in lo en kol de top don nia ati bokani ole zan lo nia
Mr. Jason po chu mei alo zu de wang maya kong kan lokik tunge nia anti chuan mia kania ati avakal naya kong ka chu bhonga inge nia inge kan ti dona anti chuan ko omna rom so alian sia athim bok sia chulawa thom engenge moka khia anuam ka ti chelo chulawa kamut ma hianin thon thu te kangai tha thina tiang chu kangai tha theingem anti chuan in tin moi sia voi nei om dan te misual ho i ne dan te kam hu veka i thile jong jong po kam hu veka chu tiang mai sno pang chuan thim mai te chu a hlau do nam ni chu wang chu min bum kol tum lo mai te ge pokom da ngai tin ya local kania voi nei to hun hona nang ma veng him tu ni bula ko mai ngai lom an tia chu ta assistant po chuan voi te Mr. Jason hian thil poi mo tak mai ti tu ka neya chu ti chuan lo in ti hlim mai te che tin remote control ka chuan pe a chu remote control ka chu mia chuan a han en chianga chu vele an Hmalama chuan misual pakhat pistol nena kan kal ding hal go a kan tia chu tia ding hal go an ti chia mai chu remote control ka chu mia chuan kan vom leng dong maya chu misual pa ko ta tak mai chuan kan fu chu ta a pistol ken lai po chu a thlau ta ti chuan engemaw thil mum hmang hian a kan vom phei popa chu misual pa ke chuan fuin a thing thwi ta nok mai chu vele security ten hokal hala an kan man hal kapu kan ti palutuk kan thleng tlai dawa an dia Mr. Jason chuan tlema kha thi tre pani kha mai chino pangjum lo phei sinon chuan in ti kom dan tu niang tun a in tlemin in tran deuh chunga yang o a han tia ole kapu le khapa kha pon lama khoi chu ha go an tia an naw te ho chuan pon lama chuan an khoi chuak ta ni chu ta mia chuan ka chu a kon chak le ya ente Mr. Jason he ka hi ka ti chevek mai nangma chan him nan ka manga adang ka le le thengem chuan a ping ni se a han tia chu ta le Mr. Jason chu ma chuan an thin ha ya amak le mai he mai chno pang te hi ma min veng him tu chu ani tak tin em mon don le tin tlem chuan a go chuan a oi ve deuh ta ni ole office nam pang lo langa meeting poi mo tak mai an lo ne ya heti lai hian Mr. Jason naw te ho po khan chu mi ai che dang chung chang chu an lo sei ve deuh nak loma amak ka ti hle maya so mai chino pang te son kan ti thelo ati nia ke ni security thatak mai training chuak thlap ina kan ti thelo kha ti theitlat maya engma tak chu omani tin an ho sei ve ani chu ta pakha jok hian i chu lem chan na mai ni ka ring tlat engtin ma tak kan fin fia ngai ni a han tia chu ta pakha jok chuan ni e te ro tin anin khoi kon sa ti chuan fin fi an tum ta ni mia bul nai chuan am vakala ente boi hi hanen tele tin obat pakha thi ron kenga hi azai theya alam thei boka tuna i game khel lai chuan a hlimom zok te sin an tia chuan hello po hi game khel tu thatak tak mai toys thatak mai kan la nei thawa in chunga hian kan da tha chu ta chuan hangkalang miang iduem an han tia tak mo an ti chuan ti rengi mole lokal ho tot ka sei ve ngai le niam no zuila ti in chung lama chuan foi chho an tum ta ni ti chuan le in chung ro ma chuan an chhoda kongka chu ang kha ta khap mai ti chuan le mi pali panga vel chuan din hual ta khap maya nang mai chino pangte hian Mr. Jason chu event him the in ringa te kha keni ho hi bodyguard ne turin hon rei tak chung kan in trainer keni ho min ron da nil le maya ton tu ma hian zio lai kan zio te thak don che ni bodyguard ni om zia dik tak po ton tu ma hian kan zio te thak ang che tein chuta mia chuan inga tingia inwa thin rim mel via inom dan chu dik lo le mai sanga tein angati an tia inga an ti chuan tu nei om dan kha yang le zual an tia chuta he pa hian ole try min hlau lo le mai mo tuna hian I khadon khop tin nek chuan tum ta ni etira hian Mr. Jason te meeting ni nampang lo lang vea assistant chuan kapu thil dik lo tak mai thleng tlat mai Leo Khan Mia kha yong pakhata khoi khang ni na soya tin chuta Mr. Jason chu meeting lo lai po chu ngai poi mo lo chuan ding ta hluai mai le thal wadang tin in na ma chuan an vele ta ti chuan room a khoi khang nian soina hmuna chuan vakalin
Leo in thil ngin tia tin ava en nak chuan Leo te le midang pahnih te chu an mai lo hliam deuh phung mai a Mr. Leo nunga chuan mia chu lo thuin midang pahnih pawh chuan duat takin an lo en kula mia chuan games te lo khel pa an mela chu alo hliam na sang ren khop me lo duk deuh chu mai a chu ve la mia chu an kalin Mr. Jason ilo hoton ni mo an tia chata Mr. Jason chuan thilom dan chu khathiam en thil nge me wan ti le tun na ya nang ni ho hi in veng him turin ka roi chewa ma sin na pen hlen lawa tuna me cheno pangte hetiang hian in lo ti ve lamo in thil ti hi dik lo hle ni mia it phaim en ting hello ti che tin ai ka thwa en ti ma kom lo ge chu tin han soya ma se kan hung hi tlemin ana ve do ni mai a han ti chuan Mr. Jason chuan in va han lak lo tak helai hmuna tong hian chuak ngal ro hetiang me cheno pangte te em wang ku thla gan lo to ma an ti chuan Leo chuan ole kapu kan chuak hala nge tin pon lama chuan an chuak ta zal mai ni chuta assistant chuan Mr. Jason Leo te thiam lo chu ani nge maya ma se ani ho khan I himna to kan thei to pan lo chu ave thina khatianga ti kha a fu do nem ni an ti chuan ni ye kamerin tak te chu an ni nge thina rom ma se tuna chuan an ni lovin kamerin tak chu mithakan ni to chu kamma hian a ding ani tin mia chu alua chuan han ngata chuta lai lampang ati tu kan nei to lo to kha ani chu mia ice cream kan ei don nem niang atita mia po chu alom lo tuka avan nom ta kem tina ko chu beng ani ole mun pa ta lo langa chulai hna chuan na thok ni om tak me chu angkalin boite hei heta hian ei du zong o mem han en kol te le a han tia menu chuan ena ice cream chi hong mai alo oma chuta Mr. Jason chuan a flavor ha pakhat theu in lo pevek donia an ti ta chutia a han tong ta ka chuan a bulvela hmeichhe ho chu an lo hoi deuh thap mea so pa so Mr. Jason kha ni lom ni moite no pangte te on huaya fa nei to ni lo mo an ti ya an lo soi deuh sap maya fa chu anei the to nem mon ni le meichia anei om pukan kha si lo wa bil no po nei bok si lo wan ti ya makan lo ti an lo soi deuh sap mai chutia an lo soi deuh sap lai chu mia chan han khe chuan ring deuh leng long chuan apa chu van fel ta ke em tin a biang a chuan han fo pa chuta heng la ya me chu thanga tho hian ka nang che ni afano ni che so hetiang hian a ho kin fa lo neng ti hi ka ring ngai me lo avan kyu ta ke em an tia an lo soya Mr. Jason chu zak ang reng khop maya chuta ice cream chu inon la theidon to em ti hin an awa kan la trap to an ti heti la hian Leo te lampang chuan ron lang vele ta mi pakhat ne na hian a chak lu tuka ne pukan ne lo ama wang kan na kan chan dei lom ne ngai nom lo a che te chu arang lu tuk kan zawa in kan ne lo ve ka lom le a han tia chuta helai ko sen hapa hian Leo in va han lak lo tak tu nei soi lai te chu mei cheno pang ni lom ni mei cheno pang in tim zong chu alu lan cheu mo ti han to thal to pa in va lak lo ve chu tiang thon thu pho chop mang mai mai chuan in ki hi min bum thein ring am ni a an ti chuan Mr. Powell dot kan soi hlenem thu de ka lom kan soi min oi ro an tia ngoi ma ka no pang po yen kol thei lo ni chuan kamma hin ron in ran to song che riamo an tia anau te pan hi chuan an khoi son tang halani chuta Mr. Powell chuan Mr. Jason chuan bodyguard thar ani ni mo ani chuan chu bodyguard thar chu eng tiang taka thang kan te sang chu atita ni ole mun pakata hian Mr. Jason te chu thilpoi mo tak ti tu ni om tak hian an lo khoma an lo ti deuh lai ni hetila hian a pe de wa chuan mia chuan cake moi tak mai chu muin avan nom tak em Mr. Jason ka ven him chung chu hetiang hian ei tuk tui tak ke ei thing don ani hi tin cake vel chu han en kola hetila hian ral khada tangin me chu pakhathian sniperin Jason chu tha tu min alo tin wang maya tuna hianin kamu mek to ka kap mal thei to nia ti in thu pek lo ngai chang mek ani ma se chutia anin belai vel chu mak tak mai nia chan no kha thei tlat maya thil dik lo tak mai thleng don tlat maya
tu nai hian kapu Mr. Jason chu ka thluman tu mani mo tin helaya na thok tu niom tak hian boite ting ke hi e cha kan chuan milo zui ta che tin alo be ve mek boka ole tin bazui pa chuan henu hi a han bo thluwa chutia bo thluk pa chuan Mr. Jason chuan in thaim mia tin kon kal phei ngal deuh thuta chutia kon kal phei ngal che chu silai mu chu kon thlok fo hin alu chu fulo che chia ti chuan le silai rian han khria silai muina apia no wanda a han kap ke che mai chu an hlau thong ta thil nge thleng ta tin an dak ta huk mai chuta mia I thaim tin ang kai thong hal wata chuta le silai no kap le chia mai chu mia I chuanin aku ta thong chuan engoma tak hi a kon vok chua kha local teu an tia ole ka pu nge ni ta an tia kha sniper keng tu kha kang ta ko hal tu kan ti ni chuta mia chu kon trap deuh hal boka boite thaim ina em nia an ti chuan ka kap ke e tu zong zong a chefe kha e pok e man mi lawa ati kap ke ka tin chua da chuan lo ta deuh noi la ta ka Mr. Jason chuan lungai ma ta che kan honga hi ai tu hi kan siam don nia tha deuh kan le don nia an tia tak mo an ti chuan le rang mai ka bodyguard te nia it na tho wangin lom ka pek chiang ai lom I du kan le don nia ti te kal tiang tin in lama chuna khoi ho ta ni suyang chuan in lama chuan kek lian tak main lo siam saka Mr. Jason he kan siam zo chi e athiang lima atui boka me cheno pangtan atuyanga patroi pon wamang an lo tia chuta le helaya anom pui te hian kampu hian an tiklai nge me cheno pang hi etianga ai an kol tak le ako kin fa lo ne rang tina ni mo lo ti deuh sa sa athian no chuan I tong ring lo tuk in sumte chutiang ni lawang Mr. Gray hi bafel takan hiya etiang hianin ako kin fa nei karing thei che lo ni khi chu an tia chuta an thu sei chu mia chon lo khia bafel tak mo nia tin kek chu han suaka kha e ve ro tin a han pe a chuan bafel tak in ni chu an thu sei te chu lo khiem an ti vel boka anom pui te ho po chu an tim deuh thok maya an thu sei lai chun top san halani chuta le Mr. Jason chuan boite e zo huna company na ma kan le leng hal fa ngai nia a tho tuk pui mo tak me kan ya ati eng na mo alo tia ole na kina chuan hun pakhata hian mi pui mo mel tak mai hi Mr. Jason chuan lo ko khoma ngun de win lo ngai thawla ka du ni tuna tong chuan mia hi ka personal bodyguard ti jinga a ho tu ni dona nang ni ho hi atim ten nianga asoyanga piang hi in zom tu ani in khiamo a han tia chuta le yang tlangwal te ho hian makan ti khop mai en deuh he ho maya kapu enge ni zini ta ani hi kan ho tu no niang mo enge ni zia an tia midang ho chuan a ta niang ani lo pon kan pu hi hmeichhe no pang te hian a doi a ni khrim mang ten ron tia chutia an han sei deuh tak nak ka chuan mia chu kon tho chuaka enge boina nem nia au sat nei nem ni a han tia chuta tlangwal pakhatian a chu tiang lam pang pon ni lo in ang thiam na ngei nei ti hi kan kha chak ema chu kan lo sei vel mai male an tia chuta mia chu a han hoi deuh hoya a thai ti hian ti tiang game khel tiang thirim vom fu siak ti la so lai so anim vom fu siak to nem niang a han tia chuta le tlangwal chuan ni deuh chung chuan mu sit mel tak chuan a thalom kan ti don nia tin thil vom fu nang chi alai ta kha vom fu chat na tu hang khan an vom phei ta chuta le chutia uluk ta kha han vom phei chi a thil vom lai bu ro kha lai tak chuan nia chuan akuta tong chuan bol te hi ron pen peka chu bol te chuan he mi paina a thil vom bu ro kha kal lai kha awa fuwa ti chuan ani lo de wa chuan a in son ta de mai chuta le e heu ending khati khan in theya awamak ve ka vom ngil view sia ngoite nang hmeichhe no pang te hian engemaw tak thil dik lo ti ni lo mo an tia chuta le a hmaya chuanin bena han tuma ma se mia chu lo kun mana chu pa kokia chuan zuang kain a beng chu an po saka entin tin mo tia chuata chuan a tlu ta de mai chuta le a thian nang te ho po chun mak an lo tia an lo en na u maya chuta le Mr. Jason chuan a to ke dikhan in ring zo to em tuing nge ni hin ho tu ta na pom lo wang le ti na kon se ya an za vai chuanin an tong ngam ta lo
ole kapu ithu soyang chuan ni se an ron ti ta chu da tang chuan an zawai chuan mi ai chu duat takin an enkola ei tur ten pe a thenin an lo za poka chuta Mr. Jason chuan ole tuna chuan kan project tu ha kan kalpui zelanga kan data momo zong zong kha pen drive in lo king don ni o antia ole Mr. Gray ati heti lai hianin anom pui pakhat chu lo kalin tuna chuan hmeichhe naupang te chu helai hmuna ta Mr. Jason bula hmeichhe naupang te lo lai tak ni tun hi ma kan lak hun tur tak chu ni lo ti ve bok ni Mr. Jason chu office la malo oma asyo ka takoi khalo kala Mr. Jason hey hi ni e eta hian kan data momo zong zong chu ka wan da e tin pen drive chu a kon pe ya Mr. Litin na kan contract sign tu po a lo ting hei kan be se ni a han tia eti lai takhian echenmi ompuinu kha kon lu ta Mr. Jason ko lu lok thengem hey irom ti fa yang aya irom ti fa thin tu ka nia anti chuan ole ti na kon lu ve ma ya ti chuan assistant po chu pon lama chuan a chuak ngala Mr. Jason chuan gai song chu na poi mo tak kan tholai nia tin ole tin do kan chu ava khu fai ta khala chu tia do kan a huk fai lai chuan pen drive do kan a mi chu he ompuinu hian a muwa la ka tum ta zal mai ma se rang takin Mr. Jason chu kon kalin chu pen drive chu alak khal ta thak maya en thil nge moti tum le an ti chuan he ompuinu hian chemte a kon thora Mr. Jason chu vi an tum hala ma se Mr. Jason chu na ko chu kon chel man chu ta henu hian kha pen drive khamin pelaw nei chuan helai hmuna hian ka that don chenia idu thang gole Mr. Jason an tia eng moi soya an ti chuan a try min pe du lo nei chuan a tha lom thagom hmangin kan ching felang ani mai lom a ti ta heti lai hian soi tuangin mi ai raw kha chu heng tlangwal ho hian an lo duat thiam khop maya ei tu ten lo pia thenin lo mali sa ma se heti lai takhian mi ai chuan thil khriat theina nei ni Mr. Jason a buena talking ka khia an tia rang takin chulai hmuna tang chuan akal ngal dei maya akal som lai po an khreman lo alo bo dei mai khoyang ya tak anti an khila hi khop mai heti lai hian soi tuangin Mr. Jason te pani po chu an lo len swal me ka rang takin mia kha on thleng hala an pani chuan a kon pot than hal inga tinge kapu khatin khani lo tia an ti chuan henu hian nang nu te le pok mo a thai ani chuan im pani hian ka tha chu ngai ni mai an tia chuta mia chuan ano telem ken lai chu han vom pheya henu hian acham te chuan alo tai thlekan daw tu chuai maya chu vele mia chu on tlan phein henu hi on bo chu ta pop maya amaya chu na beng ta khep mai chuta le Mr. Jason chuan heu awan ne ol sam em ve mole ka khia to no mani se hetiang em a thil ti hi ani di hi oi ha ka ti ni tin lo ngai to ni chuta le boss I thaim tin mia chu on le le ngal wata ako chu tlemin alo pem dewa ko ta pem ni hi anaim lo tam pu yang che tin han che ma chuta Mr. Jason chu mia ko chu han en chuna lo duk ve de chu mai mia nong pu hi ko thi ana ni hi an dia chuta gang takin system po hon dot nga Mr. Jason in time mi sulang lo ti lo khia I thamo an dia o thae first aid box hobalate aku thi aliamania anti chuan ole tin gang takin chuak le ngala ni ti chuan le mia ko liam lai a chuan damdoi chu an han hoi dona tasu ti hianin damdoi kan hoi nga kan tu manga adam le mai dona lom anti chuan Mr. Jason khati damdoi nei lo khan I che manga ti chuan adam mai zo dona lom antia che mi du mo a thalom kan che mange tina chem ta ni ti khana zede vem anti chuan o zede ve ati heti la hian assistant chuan kan president chu hmeichhe naupang te thu ngin om tran tawang maya amak le maya ending nge mo hetiang hian om thei tak le Mr. Jason idang lam ta le mai naupang I huat thin zia te kha ka ngai tua tuna chuan hei naupang boi pui hoi rengin I huni mang wal tan jang ta lom le tin alo en deuh maya chuta le Mr. Jason chuan assistant loading verang chu an en dewa lo wa chu sam phote I chuak thei tuang an tia ole tin an chuak to su lokin lo lading lokte ven himna khau zokin kan siam ngai ni ma voina thil thleng zong hi
tu bul tum nge tu ti dir nge lo chui chiang hal vek buk tu kan ka du che ni an ti chuan ole ka buk lo chui ngal lo nia tin pon lama chuan a chuak ta ni chu tia chu tak no chuan mia chuan Mr. Jason chu an mel deuh wangwanga Mr. Jason chuan mia voi nei thil ti chu ka lom hle mai voi nei thil ti khan ke ma chu min chan hi mani rawa he company na kan thil nei hlut em mai kan project ro man na zong kan da ta zong min hum him sak bok ni ti hi khira ka do ni ka lom lu to ka nia enge ka ti sakang che an ti ya thil min ti sak do na mo ani chuan ka du piang ka soinga min ti sak thei tak tak mo an ti chuan han soi da i du piang chu kan ti don nia han soi ve phot mai te de an ti ta ka chuan mia chu kan tho chuaka mo la ka du ni thuam no thak moi tak tak ka duwa chuan ei to tui tak tak te po kan ti thei ngem an ti chuan te reng mai eng ma ka sat nom hei nem mo la chung kan vakalanga ti chuan ni ei du zong te kan enangai thuam no du zong te po ti te ikalang le an ti ya miai po chu a hlim khop mai ole mo lama chuan an vakal ta in chung an va thlen chuan miai chu tlan lut ngala heu thil moi tak tak tam hle maya Mr. Jason so ka duwa chuan so ice cream po so ka icha kha chuan so to po so ka du ni tina ko kwal ta zat maya thuam no moi mai te chuan mo chuan hi ka du hi moi hle mai an ti ya ando lo thok hian boite imita fing hle mai hi lo thleng thak ania aman po hi ala to viau nge sin an ti chuan Mr. Jason chuan lo pek sak teu an ti ya ti chuan nau te lem dang te ti bi te po hi ka du an ti ya hi ka thena tan ka du ni ka mut pui thina nga tin Mr. Jason chuan a le sak ta zera ni chutia an thil le zong chu assistant chuan alo khai lo pom deuh tu maya oi ha avan pui thak ta kem Mr. Jason hian bodyguard thaka nei pon ni lo fanu thaka nei ni rong ta lom male poi lo ve tin kal chu han tu ma se a phone alo ri hello engene ta enga company a thil du om lo tak mai thlenga te ta etira hi mi sualam pangkha lo lang ve le ya Mr. Powell ne na chuan ka mai chia kan ka mai chno pangte kha bul ma ya to chuan kang khoi thei lo ni a thil ti theina kha achung nung lu tu ka tu man kan he lo ni Mr. Powell lo ti ya Mr. Powell chuan han tho chuak phote voi tam tak ka khil to chia chan se chu kala pele zel don chelom lungai ma ta che iti sula wang khan ka thin ran nei nem an ti ya ani mo Mr. Powell chan dong min pele don mo ka van lo em an ti chuan ngo a chu na ka ekta thu dik tak ka khirang che mei cheno pangte mai po in ne lo mo chu ti jong chuan chance ka peng che ka ti kha ioi tak tak em ni a teu lo mai chance ka pe don to lo che nang niang mi lo cham ho hi eng tan ma ka ti lo a te ta anau te ho chuan ko wa helai mo tong hin sa chuak teu ka mu phak lo wa ani hi la bo hal teu a han ti ya chu ta hem mai che hian chu tiang chong ka chungai ti thei lo wang he Powell company a hian ka tha tam tak ka tho ve a chu ti mai ol som te min ban thei lo wang an ti ya ma se Mr. Powell chuan ni la ve to na chuan iti tu ti thei lo wang man tong kai nu cha ka nei to lo ni chu wang chuan idin hun po tun tong chuan midang kan lo ti ma yang tin Jason le kha mai chno pang te po kha ikal na huna ka kon thon thuayang nang chu man tlak to do ni ye nau tu ani hi ta bo la ti bo kha ko an ti ya pon la ma chuan khoi chuak ta min tha teu an ti ve a ma chuan khoi chuak ta tho ni Mr. Powell chuan a phone chu a han phoka hello Riley tuna chuan i huna thlang ve ta i thei top i chho tu ani goi company a an database kha kan ti chet anga ya solara project an nei tu zong kha kan ti chet ve kha ngai ni lo ti ta ole Mr. Powell hei thei top po chho me ke chuan an company server a helu ko tuma ka hek don me ke tin tlangwal pakhat hi lo langa hi Riley ti chu ni nge yang hetiang thil hek vel thei chu patan chuan thil ol som lu to ko lom lo lungai su a han ti chuan Mr. Powell chuan a that na sa chu ton tum chu kan lo cham thiang to tu ani lo Mr. Jason hi kan ti chevek tu ani i khriamo an ti chuan lungai ma ta che meni sompak hun ka mo to lo meni som ani le me chuan an solara project zong chu ke mani data kan lalu ve kanga ke mani ta ni to mai tin computer chu a han met te ka wa download ta ni hun rai lo te ba ngai to lo ve tin
thil ti chu a han ei vela heti lai hian Mr. Jason te company lampang chun lo buai khom mai in thil nge thlang ta hey hera hi diglo min hek tu nom tlat mai tin an lo buai na sa khop mai chu ta le min hek tu hi a chiang lo tuka kan ti le thelo ni aman buai thla tak em tin an zawai chun am buai lam khop mai Mr. Jason po chu lo hoi ton sek mai Mr. Jason lo kal te hera hi lo en chiang te an ti ya en te hey kan veng him zo don tlat lo a chiang lo tuka en thi kan ti don kan data copy nia tin lo se boka Mr. Jason chu amanga ang khop mai ole hang takin emergency plan kan bua se halangai kan emergency plan ang khan kan kal halangai an ti ya tuna hian server zong am han thei kan pangula kan suloga project ki kan lo tu kan lo tin lo mang ang khop mai ni chu ta le assistant chu kan kanin Mr. Jason lo chol hadam te hi ha lo tokin ka khia an ti chuan ngoi te mi lo pe poi tha su chol hadam no hon pola ni lo hi an ti ya an data hum him to chuan thei top chuan chu me ka heti lai hian a pia dewa chuan mia chu lo thua lo ngai tuan ne wa an data chu a za ve item an lo mek to nei computer screen lian taka chuan han ena a lo lang kal mai box ya Mr. Jason chuan naw pakhan na chuan moi galok helai hian te te tin an lo ko kol ve na ni heti lai hian mia chuan kan ho thu pa chu a buai mel le mai a an tinge kan tiango khilai computer screen a thil kal za thi am buai na chu ani ngem da o tin an ngai tua te chuan le engam tak chu ti an naw pakhat la chuan kapu za sum ro panga kan chan ta za kan chan ve chuan kan data zong hi abo ni mai a te ta tuna chuan angai nom to lo ni tia be dong tak maya a han om lai chuan mia chu rom pakhata vakala chulai huna chuan computer chu a han khoya chuan an tingen ton le mia hian am buina chu chin fel sak thei don am ti khai pe so dot le kan lo en le mia chuan computer chu han khoya he computer chu avan cmm ngati nge le kan master thil ai khan asa dei maya apuak mai don ni so apuak ni chuan me ala chuak nge nge yang an ti ya helayan noi ta thok hian boi engma khlo khoi su ilo ti boi nge an ti ya kan server man ni asang lo tuka chu wang chuan asa ro thelo lom asa zel ni chuan apuak theya engma khlo khoi song chu ani ro chung kan cheve kan mai alo ti ya ni engma khlo khoi boi su tu na kan server hi atop thiang lo nia kan pu supply hi top ni chuang kan thil khoi lai hi atop vek ni mai an ti ya chuta mia chuan moite ka master sidang ko chuan khovel thiam na zong kan ti chiata khovel thiam na nirawa he leidung dananga kanom hian engkim akal digle thrin tina seita khamule so computer sartuk so thil pa ngai ro nia asalatuk so kati dai thei ni chuan thila thleng dik thei nge nga tin ro ma chuna vakal leya a kuta tong chuan thil vot tak mai chu a han pe chuaka ti chuan chu computer chu ati vot ta vek mai chutia computer a han vot chi mai chu server chu lo buai he la ya rai li zok khalo langa eo ngoite ka thil download lai a top ta thlat mai server kan down thot mai inga ni om zia tin a han en chianga ngoite ani theilo ka zo trap to sim mole enting he ting hen ni theya anti heti lai hian Mr. Jason telam pang polo lang ve ria ngoite o he server kan down na apum pui ke mani server chu ni ravin a down vek mai chuan misol hoina min beina po a top ta tlat mai a han tia chuta mia chuan halo te chuan misol ho ne dan chu pathiame tuna chuan am boina chu chin feldin om thei nge yang an tia chuan computer lama chuan awa thun na ya computer keyboard chu a han meta kan ho thu pa hi kan chan hi mange tina han met bel ta nei chutiam headline chu mi pakha chuan lo muin puite lo khoi ma ta che iti boi fe ka nga sin kam boi lai taka nia tin computer chu an han khoi le chuan an han en deuh thap maya ma se mak tak mai na am boi na chu chin felin alo chotan ta misual hobina am be na zong po chu zoi in alo ziom ta ni tian hu chuan mak an ti hle mai chu mai ni rovin an data hlo to zong po kha an mule le veka a in suit le ta vek mai rai li chuan le lama tong chan lom ho ve le en thil nge thing ta hi ka download sa zong po le vek mo ending ni theya ava makvia tin thei top chu han chua le ending ka ti don ending e tin om thei zo ka tin aina su zok chuan han be le ma se a computer chu awan khudeu ta lui mai po wak chuan zo lova ta
tiếng nghe hệ thiết thằng thầy à ngồi tệ mi ai i bodyguard thì na mình chấm bùi vàng khăn tiếng thiết thằng này nghe ngang avan mặc em anh tì à cho tàn thằng thuộc đằng hộp cho nó lòm khóc mày nè tiếng anh bị nó sai gần nó tông ngái mi rồi mày xin nó bằng tay mình chăn thế mà này avan lòm tắc em tiền nó xây nè Mr. Jason chuan mi à cái phần lòm tắc em tiền anh đã chuan han vua na mà sẽ chu về lại Mr. Jason cho lu còn hay à lu hay chuan ắt lu tắc anh mày boss it time anh tiền còn buổi pin hai vật mày à mi à bỏ chuan Mr. Jason it time alo tv à cái mà avangin thi tuan này đâu ít thì chuan anh tiếng nghe nè cái tụi nghe mình lấy sọc tông à tiền ambulance công khai tụi chuan anh tiền nè chúng ta đây assistant chuan Mr. Jason idam chuang ngay nè itel lo chuan he project hin ting kan kal pui theng kan lo ti ve bok ani ole in lama chuan Mr. Jason chu khuma alo muwa mia chuan alo enkol me kani Mr. Jason chu adam lo ta sia pon lama tonga be na chu ka veng him theya ma se ti nga dam lo na da tong hin ting ka ven him theyang o kamas tok la kham mi sual be dan chu min jok tir sia dam lo enkol dan min jok tir box vi dawa in ting mo ka tiang le atia em pon is ka no te hi line lo mu ve phot me te se ka no te hi no veng him te se tin tu chuan akal sana atuin tu te avalak saka athiam dan chu han enkol ve tui te po chu a in ti ka thiam lo wa ma ya te chuan lei huwa o ka ti pal tu ho tu pa I try Mr. Jason tin chuta tin an dang kala khie tin akal sun le ya dam doi pakhati lo la he dam doi mang hian idam nge nge yang ma se rim chu tui lo hle mai ka suit e thin len pe chuan rim chin ang lo hle mai ma se adam na do ani chuan kan ho tu pa khan kamas to khan dam doi thatak tak chu atui ngai lo ti khamole tin a han e ti ga tui te po chu han in ti nok nok ka chuta Mr. Jason chu an ha ka chuwa ka mi ngai to lo tu kan ni kha ka thale mai don lom an thia ole Mr. Jason I thale nge nge yang hadam ta khan han mo phat me te tin tun ma omna apui na dam doi siam sok thin chung chang te omna na chung ka dam lo hian amas dok hian dam doi min nei ti ga atui lo thei tu ga ma se chu dam doi ti lo de chung ka taksa kanan na zong ati dam thina nei ti ta chu han soi vela chu tia sera chuan Mr. Jason chuan amak le mai hmeichhe cheno pangte hi aninom vio lain entina motak ama ngai na ka nei tlat mai aum lo chuan he in hi ro khoi nin ka khia khoi tang lo kal nge moi ni chiang le ti na ngai tuani ole na kina chuan Mr. Jason chu amu hian aron ha de lol mea mia khongai tin an hoi roya nakang takin mia zong chuan han tho chu hala in hoi la ma chuan azu chuka mia ila chu chuka chuan ei to siamen alo boi ve khop mai Mr. Jason hian he ting hi ei du nge mo ma ting e ma se ka thil siam hi a ung em le ka chuang roi lo tok tin em mon le an ti chuan Mr. Jason chu chuka chu na kon luta mia chuan alo ti nok na su khop mai mia mai chu mia an ti chuan mia chuan hoi hala a tlu trep ma se ro pom ha in ngai ti ya an ti ya mia chuan e lo hak chok ta mo ka la tram de wa e tu tu ka siam mang lo ti ya chuan nang po e du ta kin lo siam sak chen hi ma se hei ka siam thiam mang tlat lo ka ti boi kan hi an ti ya Mr. Jason chuan he tiang e tu chu siam thiam bi kan oma chung tu siam tiang mai tu lom an ti chuan ke pong ka siam thiam ve thei tho lom chu lo wa bodyguard thatak kan ya bodyguard te chuan e tu te po ka siam thiam mang chu an ti chuan theng hil phote mo voina tang chuan chouka hian kal to lo turin ka du cheni ei tu du ni chuan mi siam sa kan le thei lom a thaim an thia ti chuan thutna chuan han thuti ga mi ai chu alung oi vak lo ni lang thadeu khan lo phote an thia ti chuan Mr. Jason chuan chung ati nok vel chu a han chara keman ei tu chu ka siam sak don chenia ati ni nakin deuh chuan ei tu tui tak mai chu Mr. Jason chuan han siama khale e gole tin a han pe a ti khan e la rel tram le ni chuan nang mai siam lovin mino khil to don nia emo kanom pui te pui khil theya ani nan siam sak don chenia nang mai voi khat mai siam to song chi khoyamo an tia ole ka khoye ati ti chuan ei tu chu han e ton ta ni ma se e ma do chuan ngoi te Mr. Jason
nang chu dam lo ni a ke ma in ei tur thai ma mo zok e ma sa zok ti a an ti a Mr. Jason a chuan ole a thalom company nei dun ra te go an ti a am pan hian han ei dun tu chu a pum chu kan ri deuh thak ko mai a e ka kon chuak tran ta ngoi te mi a ni chin dam doi min pe kha eng dam doi nge ni a ko thuana dam doi te ni ro ngo an ti chuan a ka chiok thiam nei nem dam doi ro oma ka pe chen mai a an ti chuan Mr. Jason a chuan van boi thak tak tin bathroom lo ma chuan atlan lut khal ta ni ole na kin a chuan office naupang lo lang ve le a assistant chuan Mr. Jason idam doi ina kha kai to view sia inga tingi pum chu ala dik le the dek lo mai le an lo tia Mr. Jason chuan ani chu zot me ro dam doi nga min pe ka khalo lom an ti chuan mi a chuan a dam doi kha inge ni ti ka khabik lo wa ka chiok thiam bok si lo wa ka mo bam chana piang kha ka pe ngo ta lom tin in thiam lo do chang ro sei ve ni chu ta Mr. Jason chuan a assistant kan sulawa project ta na kan mo ho kha alo thleng fel to em alo thleng fel to ni chuan voina tho ho na ming sign kami kha kan bua se nga ya a fel thiang lo ni a an ti chuan o engkim kan bua se vek to mo voina kan ti fel thei kan be se am ha ro chu an ti chuan engmo enge ma ro chu ti je chu an ti chuan tun tu ma hem mi story chuan anau pakha ta kan hoya atu te zinga no pang be an soi dan chuan ani hi a khio view maya voina nge mai he contract he kan ti fel lo ni phei chuan alung oi lo me theya alung oi lo ni chuan mi story chuan atupa thutlo na piang chu pom don tin an soya an dia Mr. Jason chuan o tuna hoi chuan ka pumala dik box silo wa boi thak tak em tin ngai tuani ti chuan le contract sign hun nam hun chu alo thleng ta do kana chu Mr. Jason chu a thu ta kan maya a se pum chu nuam chi lo chuta mia chuan kha ka lollipop hi ei ta chei du vem an ti chuan ai naman e zok ko atia sana chu han ena an lo thleng ha ti to khop mai kin do chu mi pano pangte hi on lu ta ma zona tak mai chu na kon thua Mr. Jason Mr. Lee ka kon thleng ta e tin mi pakhat thian on hoi bok ani in company building chu nuam hle mai a tin han soi vela helai mun hi ko ve khat lo kal na ni a imi don son dam po anuam hle mai an tia chuta le mi pano pangte chuan za lo tak mai chun do kana chuna ke chu han hlang kang vela chuta mia chuan kan bu wak chu amak hle mai a thil dik lo tak mai engom tak a thleng don ani anga tin an soya chuta mi pano pangte chuan nie melo don son dan chu nuam kan ti ma se hei ka thut na chek te hi nuam ka ti tok lo he tiang le chuan nuam ka ti don mi lo nia an tia chuta lo khoi tu pa hian son trong confirm khok do che he document he kan sign phutanga ya he document kan sign zo to nu hian pa ka ka khoi chenga mun nom tak tak kan la kal don alom an tia eng tin moi soi tuna hian kom ne nuam ka ti lawa kom na mun he nuam ka ti lo nei chuan eng contract ma sign hi ka kan ti don lo ni tin alo soi ve ya chuta mia chuan Mr. Jason hena chum va khoi boss lungai me su o he mi pano pangte te hi chu he mang ka ti hlim thiam long kan ti hlim manga ti chuan contract chin hmung nge yang an tia chuta va kaun hai chimpa inin mel le maya ipo kaning ve tholom ite mun danga kal de tiang hiang an tia nang me chano pangte ha tu nge ni a ka mel khel ngai lo kom ngai lo khoi lam mi nge ni ti po ka ha si lawa an ti chuan mia chuan lollipop chuan muama melo zui phot mai te ati chuan hun pakhata chuan am pani chuan an kal don ta mia chuan a beka tang chuan thil pakhati om tho chuaka kha hei e ve chin ro hei e ni chuan itak sa chakna lo omanga pakhat lek e pon bang hi in nek tlang pop pop the don ani o an ti chuan he mi pano pangte son hi an e chin ta ni ending e om atu yem an ti chuan he tiang hi chu ke i to nu ang ka ti atui po ka til tuk lem lo ka chak ne chak lo kan te sange tin akut chu han homa chuta akut chu mia chuan a kon vuan chata moite helai mun lo de wa hen kal tiang mun dang dom zo ka khiania helai mun ai chun nom fe zo kan tia ti chuan pak pakata kal do na moto ka ten chuang do na nuam an ti ta khop mai pi puten oya chu tiang chuan hlim tak chuan anom ta ni hetila hian apia do tang chuan mi panni hin lo kala pakha zo chuan sono pangte sa tiro achunga son thileng matak
thlenga ni vei chuan Mr. Jason ne hian a project to chang po hi ati danglam thei nge yang chu wang chun so hmeichhe naupang te so kan man nga langai ni ewa kal ngal te yang an tia hetila hian son nen khan vok te lem pakhata hian lo chuanga an hlim khop maya an hnung lama chun misol pani te chuan a ko kenan lo zui ve pakani titele son chukela ti chuanin munda ngai kal de tiang helai mun a hi mi thalo tak an din ka khetla tani an tia chulai mun atong chun ran tak chun an tlan chhe chu tiang chuanin misol ho chana kon zui ve ta zela a to pa phe chuan lo le ding teu a tingin tlan sun zela zelin an phathei reng lo maya an phalo chia zela ni chu tiang chuanin hun limom tak chu an mang ang loya naki na chuan chung misol ho laka tong chuan hlataka an tlan thei ta ni son chuan mia ka thian kom to zia chuan nang hi I hlim ber mai voina tong chung company hin in kom cho ka du ni an tia chuta mia chuan a thalom ma se company kan in kom na tu chung contract kha ka pu khai sign sa ka nga ya tinge ni yang an ti chuan son chuan ole office lama han le la du chung contract kan sign don nia an ti hetilai hianin Mr. Jason le Mr. Lee te kha lo in koma Mr. Lee chuan Mr. Jason ka tu pa te kha ko yang kal ka khasi dawa asua ka boxia inaw nen kan in koma thil dik lo ta ka thlengang ti ka lau le maya an ti chuan lungai su engma thleng lawang an ti ma se hei ente an lo le hun to sin sana hi ente atlai zel ania ati lai tak chuan apu kan lo le to e khonge contract chuam sign sakula ti chuanin hei ka unaw nu thak nen hianin income cho ka dunia adu piang hi chu ti thlo thin sak vek ani ka duni amma sabe ka chuan contract ka sign sakla ka duni an ti chuan Mr. Lee chuan heu ka unaw nu thaka unaw nu te lo nei to ni mo an ti chuan ni e ani hi ka u thak tu ani hi a fel lu tu ka chuanin bodyguard dang ho zong iPhone thila ti thei jok ti na han soi vela Mr. Lee chuan Mr. Jason I company chu dang dai hle mai hei ka tupa ti hlim thiam tak mai te poilo kola ni hi am pani hin anin kong ngai em mai le ngala an ti chuan Mr. Lee alom ome chuan contract chung cha khanin kankal thei to ngem an ti chuan Mr. Lee chuan te rang mai khoi mo contract chu lo la tho ho na chu kan sign don nia tin tho ho na chu thatak chuan an sign thei ta ni kan tho ho na hian thui tak min thlem pui ka be sei tin am pani chuan anin chi beya chuta le son la chuan mian hena chuan mia he kan ho hun don to sia kan lo kal le huna inkom lengo moto ka te khan chuan dun le ka duwa chuan mi sul ho te po kha kanin tiang lenga an hon vi wang te ro an te chuan le rang mai I kon le huna kan inkom le don nia I du huna kon le la ti chuan kan inkom zel don nia ati chuta Mr. Jason chuan ka lo te chuan hmeichhe naupang te chu achang chuan pui thlak thun viau ma se achang chuan ka van nei na ni le thuna nei hi ti na lo ngai to ve bawk ani mole na kina chuan mia chu hun pakhata hian thom moi takan lo hak ti ra an lo cheya ti chuan pakti na hun yom tak mai ani bawk ani helai mun hi cake an ron la pheiboka Mr. Jason chuan le kan zuwain helam pang lo hoi vak teu le an ti ya an lo hoi phei ta thap mai suloka project hi kan company ta na poimo em maya in thorin na wang leo lewin hei kan ti thlo tling chho tan theya chung zinga chuan mi poimo tak mai pakhat om boka chu kan bodyguard Miss Mia hi ni Mia local te le tin a han ko pheya kek bulan chun han din tira Mia he kan thlo tlin na lom nan hian he kek ke zai ma sabe tu nang miang che o kha le tin chem te chu han pe ya kek chu zai tira han tum ta chu tia kek a han zai tu che chu Mia chuan engemaw tak thawm a kheta a master kha aloin la ka ta lol mai boi bodyguard ini hun chung chu a top don ta thathum chung ka dia ti chuan thathum chung chu a zo ta ingil nei na te ifel na te khan thil tam ta ka chua a thena tuna chuan ini na dik tak hi itaklan a hun ta I chung ko dik tak I zon mu a hun ta a kon ti chuta le mia chon chu thu khe chuan chemte ke ka zai mai to chu a kut chu chemte atang chona la son ta dai mai inge ni omzia ngati nge ke khai zai lowa an kon ti ha Mr. Jason po chon nia mia
ke khi sei ta che enge thil dik lo om mem nia ke ki e du zia te po ka khasia he hi ikek e to zong zong tu be to ania sin e ta che antia chuta le mia chon apoi ka ti khop mai he i lo tin na lom na hianin ka tel ve theilo ni ka mas tok chuan ka huna zo to tin a soya tuna chuan ka pa dik tak mai ka zon mu angai to ni atita chutia a han soi chi mai chu Mr. Jason chun makati khop maya a chem te kan lai po chu a thlau ta thak mai chutia mi a in a hun to to thu soi ta ka chuan an zinga hi Mr. Powell te kha a kin lo om veya kole a to pa chuan Mr. Jason chuan ama veng him tu chu anei don ta lo tuna chuan kam mel ma pa chu sakei lo om tak ma se na tu ha nei lo angani ta e kan nau ten hena khan he thui lo thon dang che atita ti chuan ani hi kan ti chevek tu ani atita bokani Mr. Jason ngo chu a khil hai viau maya ama chuan a han kon hiama mia engei seom je chu ka khwelova ma se mun danga hemi chungcha he kan sei phadon em niang an ti chuan ole ati assistant hena chuan engkim lo bu pui mai to chuan atia ti chuan pon lama chuan an chuak ta mi ho chuan makan ti an lo sei zu do nak nak mai in lama chuan mia chu an zo chianga enge ni seom zia ka hona zo to iti kha chuan ipa chu enting e zoni tum nangma chawin izong mu theidon em ni a han tia chuta kama storena soidan chuan ti tur tam tak aneya ka ti turin dot ka ti zon ho chuan ka chung ko chumin mu ti rang tin a soya ka paum na chu ka khachi adawa ma se ka zon mu theina turin kama stor chumin puidon ani an tia miya chu tiang ro tan he nem he inho te nen hian enting e ipa chin zon mu theyang ka tampui chu ngai ni chuan I ho tu pa angai min poma to ani chuan ke po ipa zon huna chuan puito chein kein peton ani ka theina zong zong ka thiam na zong zong kan manganga he ka pui chung hi kan ba kolanga ipa ani mo I chung ko chu kan zong hungayang ama ko chu ipa kan zon huma chu ka bulai om ngai ni chuan ka veng him chenga khoyama ikal hi ka ram ti chero ni kha thiam mo an ti chuan ole ati ve mai bokani ti chuan mia chuan kina chuan lo mu hilta thut thlenga chuan han mutira Mr. Jason chuan a ko te chuan amak ka ti hle mai atan tiu kha chuan mei chen hok sak tak ni ang hang ka khuya ma se tuna chuan ko ui ta rio mai tin ngai tu ni nakina chuan mia po chu kon hak le ta Mr. Jason chuan a hna lo thok mol mol maya mia chuan a ko te chuan kamas torina sei chu ka zom nge nge ngai sia ma se Mr. Jason hi ka laka a thabok sia ka kal sandi chuan a ko ka tin don sia enting he ka tiang o tin ngai tu Mr. Jason chu a hna thok a chau deu wang chuan han mu thluwa mia chu ang kal naya Mr. Jason ka kal san me chenga hi pui ka ti khop mai min kha thiam don nia tin pon lama chuan a chuak ani hetilai he Mr. Powell po chu nuam satakin lo oma swimming pool a lo chengin mai che thang kha tho chuan in tu ten lo pe a lim tak chuan hun an lo mang vel me ka ni chutia zuan han in lai chuan Mr. Powell chuan thileng ma tak khriat nei tlat mai moite kan zinga chu ma tak an om tlat mai tunge nia lo chok teu an tia anau pakhat chu inga ting kha ta khan din rang thom chu khoi tong lo kal nge ma chak chiang halte an tia ole ole ati chuta le apia deu tong chuan mia kha agon kal ta zan mai chuta le mia chuan e heu helai muna in lo kho mane mo in thing nge lo tia an ti chuan Mr. Powell le anau te ho chuan an hlau khop mai nang mai chenu kha inge kon ti do na inge duwa lokal nai su an tia ka ron kal nai don le nem helai muna tong hian ka kal sun zok don alom ma se ka kal main thilengam tak ron soi ka do ni an ti chuan inga engmo kon soi duwa nang nei hem buina nge kan ne ya ani khaman hal teu nau teu a han tia a bodyguard ho chun kon kal hnaya mia chu an ron man beta chu ven mia chu na po wa chu han mang hala chung ho chu tu ya chuan an ta ta dial mai chuta Mr. Powell chuan in va han lak lo hlom tak em tin khang hmeichhe nu la omte ho po kha an tlan cheta vek mai lokam nai chu en thing nge duwa an tia chuta mia chuan thil pakhat sei du ka nei ni an ti inge sei du chu sei wa va to lokal nai chu an tia ama po tu ya chuan an thlale boka
mia chuan aku ta tong chuan thil nge mani he wan ti chuaka Mr. Powell chu tu ka ho tu pa ti buai itum mani ti ka khia ka ho tu pa iti buai the ngai lo na turin he khovel atang hian thir film che hi angai ni atita ni atu khwalo wa chu Mr. Jason chu alo ha mia chu om to lo mia khong yom an tia an tho chuaka zan lama amotir na khana lo muta ho lo mai Mr. Kwe din assistant chon lut ngala ni zan khan thil du om lo tak mai thlenga Mr. Powell kha a swimming pool a atla tuna hian ICU an da meka anun chanan tum meka ni atita chutia han seita ga chuan Mr. Jason chuna khathiam ta ngala en thil zong zong hi mia in katana ti niang mo atita chuta mia kha rang takin zong mu kha ro khoyang e kal tuna hin rang takin mia kan zon mu ha lang hai atita ole kapu ka khathiam e tin pon lama chunan chuak halta ni Mr. Jason chuan avan bui thak takem ipa ka zon mu puyang che khati sia nang chuan kong tam taka min trampui thua ma se ka trampui ve thelo che hevan bui thak takem ka zon mu nge chengai ni ka zong mu chenga ipa chu ka zon mu pui nge bokang che tin amale ma chu ain tiam ta ni assistant chu aron le lia Mr. Jason mia chu na sa takin kan zonga chuan bus te sumo te le tin thlona te thlengin CCTV footage te pokan en veka asin hmeichhe naupang omang tu manan hutlat lo aboi thla khop mai alan dan chuan abo ani pek mai atita chuta le Mr. Jason chuan lohah tak chuan tinge kan tiang tin a hui deuh pap maya chutia lohah deuh takanum lai chuan an hnung lama tang chuan kalo le ta e tin ni san khana thim lu tuka pona chuaka tuma ma se kalna tu ka mu theilawa ka gon le top mai ka pa ka bazonga ma se ka pa su ka mu mai box si lo ka hlau tuka ka gon le ni a gon tia chutia mia ye an han mula chu Mr. Jason chu alom ngang mai khuyang e local de ya ka hlau thong man lu tu ka lom inga tinge pon ai lo chuwa ka phalna lovin an dia mia chu amit tuitla ole trapsu lo le chu lom lu tu ke tin an kwa lo le ya ipa chu ka sun puidon chenia an tia chuta assistant chuan Mr. Jason ending e Mr. Powell chu kan ti ta hang kan va boi puidon hem an ti chuan na kan tho chu kha Powell chu tuna chuan boi pui angai to lo kan mel ma an thuina kan company ta na mitong kai lo ta kan ni avangin tikhan an chan tok me ko se chuan kan project kha na sa zokin kal pui gula kan project dal tu chu engma poisa kin nei tu ani lo tin chung zong ai poi mo zok chu mi ai pa hi kan zon mu halang ai bokani chumi tu chuan halo lang hal bokang cheu an ti chuan ole Mr. Jason ka khie tim pon lama chuan chuak ta ni chuta le Mr. Jason chuan mia chuan poma ete chol hadam turin ikal photila ti chuan ni pa chu kan song don ni o atia ole anti nakina chuan mun pakhat lo langa Mr. Jason chuan mia chu kan kaya pon lama awan chok tu ni om tak hian an lo kala ma se mak tak mai na thok ho le mi pui ho chu lao le mang ang tak mai chuan thledo tong chuan hmeichhe pakhat silai keng le mi pakhat non lu ta chuta le Mr. Jason chuan chu mi ten mu chuan an ding deuh ta chat maya assistant hena chuan mi ai hi emergency in khoina theilawang tin ba na han phaka chu vele chung silai lo keng le mei pakhat local chu ma tan thing thi ta dei mai oh boss khong ai takin he building chu han kan luanga ya min lo tir thengem an ti ta dei maya chutia mi ai man thing thi chu mak an ti le mai inge ni omzia anon ti ta ho maya Mr. Jason chuan helai hmunai hinang ti turin ngen lo kala inge ni omzia an ti chuan hmeichhe hian kapi helai hmunai phu ba lo la tu lo kal kan ni lo ania helai hmunai hian lawmthu sei tu lo kal kan nia kampu min control tu hon rei takata salang mai min siam tu kha anon na tuna chuan la kin om ta tuna chuan kan zalen ta ni ithun hoya om hi kan du ni kan ho tu nu ne la kan du ni tina kan soita chuta mi pa po hian nie ke po ithiam na sang tak mai hi inne na tong in zio ka du ni ithil ti mak tak te hi inne na tong hian in zio to tam tak kan nei ni
ka thil lo thiam to zong ponang chon hun rei lo te chungin min ti chia sak vek theya khati ang thiam na khane ve ka do ni inhung zui tu nom tak ni kan do ni non tia chuta me chanu po hian Mr. Powell Khan ka thil du lo pui min ti lui tio thwina ka ti do ni chon ka chung te tha te min ro thwina ma se chu tu na chuna top to vek nang ma wangin ka boina zong chim fel ani ta ne voina tang chuan kanun na zong hi itan ka chuta le miai chon maka ti hle mai ente Mr. Jason anni pani mi suala mo kan ti thwina ma se mi suala ni lo niang he anin lam le ta ni hi antia Mr. Jason chuan khatiang in trong kam ngot kha enting e ka kin thenga alo ti me chanu hian Mr. Jason en ro he hi fin fiana ni e tina phone chu kon phora a phone a chuan Mr. Powell nena anin biak thin na zong te alo vo thin na zong te chu alo lang vek la taka tun ma chuan asala hin ka tang thina ma se tuna chuan ka zalen ta ne chu wang chuan Mr. Powell thun hoya ni lovin Miss Miai thun hoya hin om ka du to zo ani antia chuta mia chuan tuna khui chuan ti tuk poi mo tak mai ka neya ka pa ka zon mo ngai ni anti ti chuan ka pa ka zon mo na ko nga helai mi pani te hi entin mo tak kan man tang kai the mai theya empo ni se ka thun hoya omin du ti o kha anti chuan o te rang mai anti ani chuan nie ka lalu tang chu ma se dan poi mo de mai pathum a om don a pakhat na chuan thil sual indi tu ani lawa mi in musitin indi du da tu ani lo pani na chuan Mr. Jason hi inveng him tu ani a chan chu Mr. Jason hi ka pa ka zon mu huna chuan veng him tu ani to lo mai theya chuan a pathum na chuan thuin oi tu ani ya pathu soya piang ani lo pan Mr. Jason thu soya piang hi in oi zel du ani ya chuan ei to tui tak a om chuan ke man ka ema zel bokang chu chin pom the ni chuan anti chuan te hang mai boss i thu soya piang chu kan pom veke antia ole thatna sa chu voina tang chuan ka nau te in don ta e chuan nang hi ka nau pani nei ni bokang tin mi pa po chu a han zut vela assistant po chan lo enin thil thlen dan chu amak hle mai a ati Mr. Jason chu kan kal na ya lokin nie mi ai thu soyang kha ani dan tu anga ni ya amai ro chu puitling takin thil soi ho langa ya office lama lo chho phot teu tin office lama chuan khoi chhota ni ti chuan le Mr. Jason chuan han zo chenga ani chuan Mr. Powell thil ti zong te nang ni pona in thil ti zong te kha ti luina manga ti ni mo anti chuan me chanu hian nie ke ma ni thu ti kan ni lo Mr. Powell thun hoya kan oma wangin kha thil ha kan ti ngai ni antia chuta helaya rai ri po hian nie in sun hu zong kan chui thin te po kha ke ma ni thu kan ni lova tin in server kan hek tum zong te po kha thu pe kan diang maya ti kan ni e i oi lo ni chuan a thu zong le kan in biak thin na po he in en theina ome tin a tablet a chuan a han en ti ove boka Mr. Jason chuan uluk deuh chuan alo ena alo ngai to deuh wang bokani tin heng Riley te pani hian Mr. Powell Khan thuruk engma tak thup anei ning kan khia chu arukin kan chui mek boka ma se kan chui chuak le theilowa chumi chui chuak to chun tu na hian kan be mek bokani tin an sei tel boka mia chuan thuruk ka ani en thuruk nge ni tang o tin alo ngai to avea kapu Mr. Jason ta na thil poi thei hi ani ngem chu tiang ani si chuan chu thuruk chu kan zon mu pa ngai ni chu ani lo chuan Mr. Jason hi ka kalson thei dawang tin alo ngai to ave bokani chu ta kon ding hloya boss lungai me chong chi o ka veng him ta don chenia itana thil thlo zong kan chin fel vek ma chu alo ti ve ni ole nakina chuan hun pakhata hian an lo thu hawa me chanu hian chemte lo khofai liawa Riley chuan Mr. Powell a thurok zon chu tumin computer chu lo khoi mol boka chu ta le mia chuan ei tur do kana me chu lain me chanu hena chuan kha hi ei ta che i duem antia o du e ma se athum lu tuka ni khata lemte ba kan ei theilo nia anel chun taksa khrisel na ta na shlo antia ole tin a han eya tin mia po chon ei ve boka enge mai sonem tin Riley chu va khira Riley chuan o he ka ti fel thei trepe ma ka son ve zere tin lo khil ve bokani chuta mia chuan ka master na min khil dan chuan mi thil kan hek dona kan hotling theilo ni chuan tia alo khil te kha an khil chonga Riley chuan
ในตักโมจุดเตียงทุกปจนตีละอัลหดลิงเทียงตีนอันโลยังกอมเวลนี่จุดที่ไรจนมิสเตอร์เจสันจะรู้ก็ละนี่มากันส่วนเอ็มกันตีจวนเมียเนี่ยนะจวนเมียโลกัลตัวกันเลยอินบัวละมุดหุ่นตัวอันตีจุดตามเมียจวนอันนี้จวนมังทับพอตัวก็หูตัวป้าเฮียนินมุดหุ่นตัวติดตัดไหมการมุดตัวไม่เงี้ยอันตีจุดที่อันกัลตาหัวจวนไม่ชนุเฮียนไว้ลินเนี่ยนะจวนกันทิลตีละฮีอาหิมเจียงโมอันติจวนฮีเมโมเลยทุกเพนอาเฮียนตุงเงอมตีก็ค่อยดูนี่ตัวน่าจะเป็นเวียงตัวขาทัดตักไหมกันในตัวบกจู่วางชวนมาลุงไอตัวอมโลเนี่ยตินักกินชวนมีจุกขมาจนมัวโดยบวกนี่อมตักไม่เบียกเตะเตะจู่หันนะติงกับเบียกเอ็นเทตักไม่รู้ว่าฮิลดึกดูมาตักเช่นมันเลยมวยเตะติงกับเบียกเทโลนี่ชวนฉันมาตักอมเทียงกับมาสโตสุดังคันช่วงกว่าแต่อันก่อนไหนคนอาจชวนเบียกตัวระวังตีขนาดสุยาโมดิวตีเล่นโลในชวนเบียกตัวระวังตีน่ะสวยปกคอยจกเงี้ยชวนมิสเตอร์จีสันเฮียนนุปุยด้านในบ็อกซี่ละวะอันนี้จุกกับปาในไทยเราพอดังชวนฉันประคัจุดิกโดนโหลตินานี่ฉันปัญหาหน้าซอกก็ทิลติตัวก็เล่นชั่วโหลติตั้งอันนี้ไม่เงี้ยเลยตีนอังไอตัวตะวังว่างมายังปนนี่เสก็ทิลติตัวก็เล่นชั่วโหลนี่ปนมิสเตอร์จีสันเฮียนมีเฟลตักไม่เนี่ยมาเวนหิมฮีอังไงนี่ตัวนักวิจงก็กระสันไทยเรานี่ตีนเราพุ่นเวดเนี่ยไม่นี่จุดที่ได้จนมิสเตอร์จีสันจงกันนินอีลำมุนังเราตียังเราเนี่ยทนทูก็มุดโดนเห็นกังไงจะช่วยนะทนทูให้มินเฉียวสักละอันติจวนป่าลงไอตัวและตัวนึงโมอันตีเนี่ยดิกลมมาเสทิลประคัดจู่ยังไอตัวกันในโซกะมีประคัดทะเลตักไหมนังมาตีนัดตุ้มตู้ให้อันละลิงกะขยะจู่กันหนอบ่พอตั้งไงนี่จู่มีกันหนอบ่นัวกับป้าจู่กันละจงจอกตอนเนี่ยจู่เราว่าตัวนักจวนข้าเฟยเล่ไว้ลีเด็กกันละมันตรงตัวบกจวนกับป้าจงหัวตัวกันมากันละคนปออันนี้ขันกินนี่จู่มีเวียงหิมเล็ดให้ปกงถ้าโดนตีอันตีเดี๋ยวยังไงเนี่ยสุดที่ก็ลมป้าจู่กันจงหัวเล็กไงยังลงไอสุกเตียมมาเจตีนอันปัญหาจวนอันนี้เตียมตานี่จวนมีปอจู่อารมณ์มือเฮลตาขมาจวนมิสเตอร์เจสันจวนมุดตีกะจวนสมใจประคัดจู่ปอทักสักยังวางกันติจวน DNA test ในอดวนไม่ไทยติลาหิมหุ่นประคัดโลหลังหลังฟัลประคัดยันพุทธประคัดเนี่ยนะยันกระปูเฟลเลยไว้ลิตจู่มิสเตอร์เจสันเตละมันตรงตาติยังมีคนช่วยเจอนี่จวนก็เราจะช่วยมีคนส่งไม่โดนมีนก็ขยะอันตีลุงไงสู่มิสเตอร์เจสันติเชียดดันทุกคนขยะลมทิลอินตัวกาแฟดำโดยค่ะอินพลังตัวนี้หุ่นตักนี่เจ็ดลาหุ่นตักนี่อันที่จวนนี่มาเสไม่ใช่นกปังเตมีไอ้ค่ะอันละมาจ้องเว็บกอันนี้ค่ะอินที่เงกันตีหังอันที่จวนปายันมีไอ้ค่ะอันละมาจ้องมั้งอันนี้จวนทัดนั่นสัจจุลุงเตปะขัดินสวัสดิ์ปันหิกันบอมทัดอนนี่ไม่ลอมก็ไม่ใช่นกปังเตขัดทิลติเทตักนี่ที่นั่นสวยๆนะอันที่ตักเอ็มติจูกันฟินเฟียงหาลังอันนี้ไม่ลอมอันที่โอเล็กปูก็ขัดเทียมอันที่จอมปนละมาจนชวกตาจุดเดียชวกตาเขาจนเห็นป่าเห็นอะไรก็เตะจวนมิสเตอร์เจสันกันชุ่งก็จอมนั่นแหละกันชุ่งก็เขาส่งจู่อันไหนตัวดิกตักเนี่ยนะเปียกเละแต่หุ่นตาตีนังไอตัวนี้มีอะไรมิสเตอร์เจสันจู่อินลำปังอันโลเละตัวมีจวนเบรคฟาสต์จู่ไอดอนแม่กันนี่ไอดานที่จู่เทียมเชี่ยเราเดว่าเจจูตัวมิสเตอร์เจสันจวนไอดานตัวที่จู่หันขึ้นเวลาติลาเห็นน้ำปุยนูประคัดสุรกลิงมิสเตอร์เจสันอินตัวกาแฟจู่อันละมากันสวยตัวขันให้กาแฟเฮียนมาตักดำโดยอันเตลนี่นั่นงนี่ดูการละจนเอาไว้ด่ากลมลุตุเกตีอินกาแฟจู่หันละหันอินโดนเชื่อจู่มีจวนลูกินมิสเตอร์เจสันกาแฟข้าอาริมข้าอดีตลกินก็ขัดลัดไหมติงเฮลัยก็บ่งมุเตอินเนนเห็นอะไรไม่อันมีอะไรวะกาแฟขันบ่งหุเต็นเตลเวลท้อเสียหันตีจะทำมิสเตอร์เจสันจวนหันนี่มากันอินชินังตีนหันอินะหันอินโซเชียไม่จู่ตักษาจนทิวดิกโดโลมฮัลเจ้าฮัลตัดนกไหมกาแฟเกินไล่พอจู่เท่าตัดนกไหมจู่ตามีจุดกันไหน
Jason inting he Mr. Jason it try antia ka taksa hi vot lutuk ati chu ta le rai li te pani po khan local vea anum puinu hena chuan ithil pe khange ni a nangma thiam lo ni lo mo anti chuan anum puinu chuan ai ni lo engma thiam lo na nei lo he thil hi tu kan min nok lui ni antia ka fa pa min kidnap saka he thil ka ti lo ni chuan tha min vo ni Mr. Jason ko fi into a enge manipol tu kan min tia chu chuan ati dam lo nga a ba zong cheng ma khriat ni lo e ka sol wang ni mi lo ni a antia bia chuan Mr. Jason i time tin lo boi pui ve mek muka Mr. Jason chuan o ka thalom ma se vote ka til tuka a han ti chuan mia chuan tun ma amaster na thila zir tir lai kha angai to chuaka amaster na a en kol dan te le o tuna chuan mi ti tampui turin chakna inei tuang buana siam tu ni lovin buana chung fel tu inei tuang tia amaster na a khrit lai vel hangai to chuakta chuta le ngoite hi ka khriat ton huang tlat mai itaksa awatani chuan itaksa wat tirei tu thei pakhat kan zon mungai ni kha ka master na soi khani chiang mai ho do pa lungai su o ka tampu yang che itaksa wat tidam turin kan puyang che atia apowak chu an hmangta apowak chu Mr. Jason chu han kap eng de pop maya chuan ataksa vot lu tok chu zoi chuan alo ziom ta dewa he ti lai na khai li te pani chun mak tir tukin an lo ena ma se khai le chun tongsu uluk devin en phot tiang alo ti ni ti chuan le mia chuan apowak chu han mang zela a to pa chuan Mr. Jason po chu alo pa ngai vele theita ma se apowak an man na sat em avangin mia chu ni khok lovina oma azoi ta nok mai Mr. Jason chuan rang takin doctor ko hal teu an lo ti vea ole mi ai chu aru ma chuan an mutira doctor chuan alo ena amma te po alo dek vela inge an anti chuan kapu he no ponte hi ataksa chu khisel tha amma pu te po adike a khisel thol tu ke ataksa chawte awangin ka tiang khan omman mai thei ti hian muhadam se jele mayang antia Mr. Jason chuan akut te chu buana chuan a han la luta a han sin thatira ole a try ani hi uluk de bin lo veng chu o antia chuan pon lama chuan a chuak le ta anom pui hena chum vakalin man thrensia ani chuan kapute kha Julian Gray kha ani anga tin chu vele anom puinu oma chuan ingamonan tak mai hi on thlok luta ti chuan aka ron chuan thi on chuak ani kho lo chuan om ta chu ta vai de chuan nang takin chu ngal tiang antia chu ta Mr. Jason chuan kapute ya khan nge yang le adoi mangina kon tilum hala ni don hi ti na khathiam ta ni heti lai hian apute te umnalam pang chu lo lang ta an chelo pakhat chuan kapu kan ro man kha lo cham tlat mai mei chino pang pakhat mia antioma chu chuan kan ro man kha ati lo chamani chuan kan thil tum kan tu tel ang kha khami ti tam theina tu powa kha anei tlat anti chuan eng thil mon suya kan tu man khan ti dam theimo avamak via tin athina rem khop mai ani si chuan chu mei chino pang te chu kan groi chung kwa mi ni nge yang le kan chung kwa mi lo chuan khatian ti dam theina khan nei ngai hle nem a han ti boka tunge ni tang le avamak via ngoite tin tun ma thil thleng angai to le ta mi pakhat hian no te hi lo poma he ampu be hian he no te hi lo ti bo hwa lang che entika ma ka mun la to tu kan lo ti na che ron hena chun no te chu pon ma chun chok tu na ti ni chu ta le kha menia no te ti bo tu ka ti kha an ti bo ta lo ni mo a kan dam chuak ni mo ka khathia me tu na chuan Jason be na a kon le ta ka ko man na zong zong ati chevek don ni hi a han dia kanin be ne hi a gil chho tran le mai a thai he goi chung kwa ro zong zong hi ki ma ta tu ka nia e tiang min chu pui tu tu nam tu hi ka du lo ni chu wang chun thei to pon chu tu ka ni engkim hi ka ta tu ka ni tin a han suya he wang takin mo tok lo bo seng ha lang che ki ma nge in kamit nge in kam hu ve tu ni atita ole tin pon lama chun chuak ta ni
ole Mr. Jason office chuan anau te ho chun report an pe meka thei to pin kha tel ti tu kha an chui zera ama ho chu a top chu an chui thei tat lo chuan Julian apute chu natuk zinga hian in lama kon le don ani tin report an han pe ya Mr. Jason chuan entimo kapute Julian a kon le don mo tu nong huna te inge kon ti don le an ti chuan ka kha bik lo le engmo tak chung ko che thil engmo kon boi pui tu anai ni mai the ka kha chi bik lo le tin no soi ni company ram panga po Julian hin nam mai thuk ta ka nei ni nan ngai boka chu wang chuan kan lo in bo se te po nga yang tin an soya mai chenu hian lo dong song do nam ni lo welcome do nam ni an ti chuan Mr. Jason chuan angai do ve chu lawa eng ma thleng lo nga kan lo om hi a thozo ka ni Julian chuan eng thil chi ange mo ti awan tum ti chu kan lo ngai chang ang chu kum tam tak nuwa kan le ta boka ti na soi ni chuan tun ma an chung ko thalak chu an ena kan chung ko hian thuro kan ma tak in thup chu amani nge yang chu ke hian ka zong chuak nge yang te na soi ve boka ni atila hian Mr. Julian te lampang lo lang ve le a chial ho niom tak chuan kapu itu pa Mr. Jason kan phul do ne man ti chuan khirangai lem lo ve ke manin kan ti kan ti veng chu ba ka ni chu ti boi tur ka ti lo ve ama boi lo boi ve te se an ti chuan ole kapu te na kal son ve mai bokani chutia akal tak no chuan agro chuan Jason katupa irin dan chuan ke hi milak tlak lo mai le ngai mo tham lowa ingai na me theya ma se he goi chung ko hian ke hi thu nei na nei tu le engkim keng tu ka ni chuan kha mai chno pangte on dam chuaka van duai thlak takin minok tak mai ani tlat tina soita ole nakina chuan mia chu Mr. Jason nen chuan anin mudon ta gal khada tong chuan rai li thrian nu khan alo en thakam boka Mr. Jason chuan eu helai mai chno pangte chu khoidam mai chno pangte nge nia ewa mel thak vea anti chuan a chau chu hi chu awan nei le mai i fel mailbox hi anti chuan ani mo kapu kalome antia ole chuan Mr. Jason nen khan kanin khia aputi ka nia chung kho ve kan nia engma lo tu om lo ni o anti chuan Mr. Jason chuan kan ngal wata Mr. Jason hi chung ko ngen phet tak mai kan nia chung ko sutlia mai kan ni lova kanin thla chon na zela hian kanin tong pui to na kan rol thu te po kanin rol chung zel thrin tin an se chu tran ta ni chuan chu kan rol thu chu a hon na cha bi om thina chu chung kwa lal ber hian a kol zel thina ama ai auto thangin chu pass chong zel thrin pok ni chu bom chunga chuan thil thuruk inga mot tak mai om ni nan soi thrin pok ani ina han se ya chuan chu bom chu helai mi hinia tin do kana chuan thing ram tel te mai do oma he bom hon na tur cha bi ho chu ipa khanen a the pui hlo maya ti chuan khoyang e om tak ti tu man kan khazui ta do ni kan ran dan chuan ipa khan nang hi pek che atum ni nge in ka ya emo khoyam tak a thu ko ani nge yanga chu wang chon chu khoyang e om ti hi kan zon mo ngai ni a han ti ya atira hian tun ma thil thleng angai tua a thri pakhat apa ina vong him tlat tuwa ti tikha kha chuak ta oi maya chumi le tuna aputena thira soi mek chu inzom na engma tak nei nin a khata ne chuta le puten hena chuan isoyom je chu cha bi bo chu zongin tun thleng hian huni la mang tin em ni mo anti chuan a chu ka ngai pui mo be ka ni lawa ama chu ko soi tuang khan chung kwa hian in thla chon thil kan neya chu kan vong nung lo ni chuan ke ma nia hian an chi om theini chu wang chuan kha cha bi ha kan zong mu ngei tu ani e bom chunga hin inge om ti hi kan khre chuang nge yangai ni tin han sei ta bokani ole nakina chuan mi ai chu akhuma lo muwa Mr. Jason chu avakal na ya mia tunge moi ni chiale amma ka tele mai kanuna iron lang deuh thut maya ti rui te po angzo lo male chuan nang hi chung ko cha bi bo tia an sei thun nan khan inzom na inei ngemo ti na ngai tu ame kani etila hin assistant chu kon kala Mr. Jason kan ko thengem antia ole ti na bunga wa
ni chuan Mr. Jason po chu kon tho chu ka inge nia an ti chuan hey miai ne na Indian ne test result kha kon chuak tu ati ta ni rang takin an ena ma se mak tak main chu DNA test result atang chuan engma result mu mal a khiat theilo tin alo tlat maya inge ni he hiam zia hetiang tu hiam nia an ti chuan assistant ta chuan kapu mak kan ti khop mai hetiang thil hi thlengai zen lo ni tin rai le chuna kon soi fi hala ni kan DNA test tu na kha a khol thaba chi nia ma se kha khan amu thei tat lo maya hetiang thil hi thil thlengai zen mi lawa inge ma tak thumak tak chu ain phu mani nge yang an tia chuta mai se hian ka kan dan chuan tu te mo anin rol pon mai thei thudik tak kan khriat lo na turin tu emo in thudik chu alo thup to po ani mai thei ni an tia heti lai hian mia chu kon tong vaya pa a sabok pe du a sabok pe cha ti na kon phun deu sap maya chuta Mr. Jason chuan ole a chan chu eng polo ni ro se mia I din mun dik tak le asung nu le tu teng e chung te ti hi kan chui chua wat angai ni chuti mai thil ol sam ani lawa heti anga science thiam na manga kan chui chuak thelo ni chuan ke ma ni thiam na mangin kan chui chuang ai ni mai atita ole tin chlai huna tong chuan uncle ta miai po chu ala tong vai chun zom zela ni Mr. Jason chuan phone chu han phora oh hello Jason ka ni ya thil pakhat min ti sak tu kan ka du chu ni Julian Gray chu kapute ania milo zom mu sakula en thil nge ti 20 te milo chui sakla ka du ni chuan kum som ni chung zong kha kan chung puwa chakna tel lovina maina puwa tun hai na kon le do thut meya en thil nge ti tum ti hi chiang takin ka khadu ni antia ami biak thin ho zong po lo chui zel lang cheu tin phone chu da veta ni mela chuan apa ti na kon lo tong vai zela Mr. Jason chu awan kal hnaya miai chu han en de wang maya a chala chun han dom de wang a ni chuna chala chun han fo pa mia nang hi ka fanoi ni mo ni lo mo kanuna net takin kon lut to kan na mi poi mo tak mai ini to tho ni chu wang chu nang hi ka veng him senga nang ma ti na tum tu on omani chuan chu mi de chu na takin phuba khalang tin amale ma chu ain tiam ta ne on ne kina chuan hun pakha thilo langa chuta chuan Julian le Mr. Jason chu an lain kom meka Julian chuan kha thingpui khan inte tun ma a email fredina agon present chen ei kha han in la tu present chinge I kha thei mai thei nia anti chuan an ina ani hi atui the mai anti Mr. Julian chuan ipan hena hang ka soi thwina chung ko ta na me poimo tak mai ni wangin a khisiang te angkol thada ngai thu te ka soi thwina ma se ngai poimo thwin lawa nangtal chuan chung ko ta na imo phona te hlen chu theina ni khisiang te hi ngai poimo don nia anti chuan ole ka lome ni ngai tuwa ka lom lo to ke engamo ha san na te chu kan han tok ve thwina ma se pathian za ka chingkel ve the zele te na han soya chuan makati zok chu kumtam tak chungi bawa he chung ko ngai saklovini ommo ko tia tun naya egon lang thut maya hetia thingpui in dun tur me hi choni gon le thi kang chi lo ni indi turin ni gon le ti hi ka cha khop mai ati ta khau mai chita Mr. Julian chu han nuya eng ma ni lem lo ve kan kumte pado upo ve ta tun ma kan lo chuana kan chung ko lo le te pu kan cha ka lo ma le chu baka goi chung ko hi eng tiang te king nge ma lo son I kai khoina hnuai hin eng nge lo then tak ti te ka khoi ve cha ka lom tin han ni do ho khopa hey kan hanin mu chu ido puitling ve ta hle mai tuna chuan thu pui la pui soi pui tlak te pu ini ve to lom male tin han soi chowa chuan tak tak na I khriat ta kan khan kan chung ko chung chang te cha bi chung chang te chu I zon hu nge ngai in ka khia kan chung ko kan von him zel thena turan chu mi sei to chung ko an kal bokani an te ya chuta Mr. Jason chuan chu moi gon le chan chu cha bi chung chang chu em ni I gon le chan dik tak chu tin han zot non le chuta Mr. Julian chuan hi ngai koi do em ni ipa kha min liam san ma em ya khatiang kha I chung ai na thleng ve liang ti ka hlo wangin
ka kon ngai van chen hi Jason mi poimo takini ti hi on khil cheka du pa bo kalom antia chuta Mr. Jason chuan ani chu ma se chu mi chung cha chu min kon ngai tu awa ka ngai le nem ke ma to ka kaching fel ve the mayang ka boina chu ke man kaching felanga ka company po ke man ken kol ve the lom engponi second le phoda nge ti in chunai phuna tang chuan akal sonta chutia akal sonta hnu chuan Julian chuan ma ni indu tok ve tak ni kha Jason ipa ang chi ni ma se apoi do ve atlai le tuk ma hian ka thil ti to su ka ti watang atita ni mia ne na chuan gai de chuan a thil siam chu thak chu alo mu vera ei hi security ta na thatak mai drone ani hi a thai ti him ti na lo anti over ani sta de mia chuan a thakop mai a thola hian ma se khuai van ang he tiang hi chu tuin kap tai la atla mai lo mo ti tan ro soya abulami hmeichhe hian mia tu man tuin ang kap ton hlenem tuya ka phak ani lawa athlok chol lom ti na lo khulfia hetia an en lai tak hian hawai de chon thil dik lo oma khia buena kan nei tlat mai signal friend ngai lo am tlat mai company building velmen hi kan en chiang lo kan nge ti hin a han en chiang har vat vat ha chu ta me chon kan ho tu pa Mr. Jason chu tu mo ti buen tu mem nia an ti chuan lo khabik lo le signal local nei ka khathei bik tlat lo an tia mia chuan ole try kan zawai in bo se da kan ho tu pa Mr. Jason a veng him tuin mai la ha long le tin company building lampang lo lang hala company building lama chuan mi sual ni om tak mai mi pani hi company building a luhok tumin an local vel mek ani hetilai hian miai te po chuan anom na tong chuan chung mi sual pani lo luhok tum te chu an lo mu thei veka drone chuan an thla chu an lo la vek ani te chuan le drone tong chuan lai zon ni om tak mai hi kon kap chuaka mi sual pakhat chu ka futa ole iti thol tuk adang pakhat kha le nga ole ti in pro takin midang ho bo chuan an lo ena ti chuan chu drone chuan mi sual pakhat po chu le zera ti chuan drone atang chuan le zo pona chu nam ta chuaka wa le chuan ho to nu yo pui the mai he mi sual chu kan man thei ta lo ti ole na kina chuan Mr. Julian te lampang an lo lang vele ta Mr. Julian nau chuan kapu company building chunga lu tu kan te mi pani te kan lo cham tlat mai khano pang te khana lo dang ani an ti chuan an va han lak tlak lum lo tak midang mi thazok zong se lang che he tianga kan ne lo ni chuan adik don lo kan van ni hun chu thlen nge ngai ni alo tia alo hawani in lampang lo langa Mr. Jason te ho chuanin thil engam tak main lo ena an security thazok ka thuam jial chun lo tu mani chuta tak mai chom po wa chu alo top ta thut mai ka kan lo thim ta enge ni le ta an han ti chuan wali chuan a security camera tong chuan tu te mo kan ina hian lo lu ta ni ti vati le fatla ti chuan mi sol ho chu kan lo ma chuna nge an ti ta ole ti nan in sem da mi sol ho chu in chunga chuan kon lu ta silai nen in than dang le ti in chung chu an han dap kol fela mi sol pakhat chu hmeichhe hian lo man beta an pani chuan an in sual chu ani tang mai ti chuan atlan son thei kha mani tok ve zera mi sual pakhat chuan mia chu an tok chi maya mia chuan tui so chuan an leya asa til tuk chu step a chuan a tol tha zot mai chuta phim ko tak chuan a kon choleya mia chuan maida bek chuan a kon vom leya a khului maya chu pa chu step a chuan a tol thale ta zot mai ni an tumang chuan an lo tling thei lo miai chuan in lo nuya chu pa thin ram le tuk chu churai hmang tong chuan atlan son khala ni ti chuan mi sual dang an lo lang ve le ya chu mi sual dang ho po chu Mr. Jason an chuan in sualin Mr. Jason chuan alo nek luvek maya nakina chuan po wa po alo om le ta mia I try te o tin an in mu khom le try a ka chak tha long be chu alo te ya ti chuan le Riley hena chuan he thil ti tu hi tu teng ani zong chuak nga lang che alan dan chuan in training thatak la an ni na langa token dan chuan kaputea Julian nau ten ni nge yang chu fin fia lo tu mang che atita ole nakina chuan trip pakhat kha akan phok leya he thui hi kapa khanin
uluk taka veng him tu min tia kapute na cha bi chung chang sui kha he thin en hin zom na nei ngem o ti na lo ngai tu me ka ni chu ti rai chuan mia chong an kala kha I bong hate in tu lo ken chia hei in la ha tam takin I cholon nia alo tia bong hate chu to kana chu handa mia chon thri chu han la he chu amoi le maya an ti chuan moi ti mo I duem an tia o duwe ati chu ta Mr. Jason chuan ka pain he thri min pe a uluk taka veng him tu ka min ti ni an ti chuan moi te ka vek tin en khan alan dan hi ain ang chi chen hi tin a han en kop vela a bag te design nen chuan rawin ang che che la taka chu bag chunga da rem tak chuan alo om ta bag chunga chuan chu thri chu a han da lu ta chu tia a han da lu che chu a kon eng ta pop mai chu eng chuan banga chuan eng ma tak mai hi kap chuaka map ni om tak mai hi lo long ta kul mai hei hi em niang cha bi tian sui kha atita chuta mia po chuan he tiang ta nam han tu hi alo ni mo antia Mr. Jason chuan he map mang hian cha be chu kan zong mu thei don ni nge yang mia I ne na kan in ton chan hi ti pal thil thu ni tap lo mai lawat lok sa lo ni nge yang ti te chuan an ngai tuwa mia kalom lu tu ke tuna chuan min tom puina sa he mai ka buina chin fel thei do min chin fel sakani inan soya ke po kalom lu tu kania alo ti ti chuan a phone chu lo ria a phone a chuan a nau te chuan kha min ti boi tu te kha Mr. Julian nau te nin alanga tuna po hian nangma ti boi tu kan Hmalam mek nin kan khian ni tin message an lo thona ni ti chuan le mia hena chuan mia misual tak tak an kon lakalanga chumi te chuan I thil ti du lo pui pui poti turin an nok lui mai thei chea chuti huna chuan in tinge omangan ti chuan eng tiang pon nun no lui ma se ka thei to pin ka be le tanga nangma hi chu ka veng him tla tang che ke chu ka chak tha lom ti na lo changa ole a that chu khang misual ko kha mi thalo tak tak an nia ipa chu lo hi chu tu ma khang suang che ke hi ipa ka nei ti hi khedon nia an ti ta nie kha thui nei tang khan ka pai nei ti chu ka khoi kha na lom chu chuan min thom pui tu in fe le gai li te anom boka an ni thom pui na sa ka misual ho chu kan he thei nge yang chu ba ka master in thiam thil tam tak min zo ti ka lom an ti chuan ole a thai he in hi misual ho tan chuan an taw ket be ka nia ma se ipa nen hian kan tang ho nga kan in thom pui nga eng man ti thei lawang an ti ta ole na kina chuan mia le son te kha ning gom le ta son chuan mia khoi pa ka ngai kan kal leang voin chu khoi mun angai kali du le tin lo zot vera a voin chu in fiam lo mayang voin chu thil ti to poi mo tak mai kan neya ro lu kan zong do ni an ti chuan ro lu mo avan nom me em phim vela miang kha mi an ti chuan ole lo ko phim vela miang kha ni mai ati chuan ram noya chuan pan hi chuan an kala thingkung pakhat bula chuan an dinga helai mun hi ni nge nge yang ente helai lung hi adang lam khop mai heta hi om nge nge yang tin lung chu a han phoya son chuan chaka ti hle mai heu mia iwan chak em vea alo ti chuan le mia chuan a chunga chuan a han en chianga bom hi do oma bom chunga chuan file ni om tak mai hi alo om buka ka mota e he nge hi ni hi Mr. Jason hena rang takin va pete yang ati Mr. Jason chuan chu le khabu chu a han en chianga a chunga chuan thu jiak lo om hei chu kan hu ku jiak ani hi tin uluk tak chuan han chianga anu chuan heti hian alo jiak ani voina ka thu khia chuan min thong khop mai ka fa pa Jason chuan hmeichhe pakhat laka fa neya chu hmeichhe fel tak ania ma se apuina khia chu chuan rung o lo em maya chu hmeichhe chu a hnat chuak ta ni chu tiang hmeichhe kan chung ko lo loi deuh thiok chu kan chung ko zom na ta na poi thei nia khia ta wangin kan chung ko ta na pom thei lawa Jason an ui le ma se chu hmeichhe chuan min chu sa na ngai ta poisa tam tak kapu chuan alo pe bok nen tin mia lo pian chodan anu dik tak chan chin chu alo ziaka ti chuanin naw alo pai chu alo hring ta panu mel thatak mai anei ta ma se chu fanu chu ke chuang ka mu pha ka om talowa apu kuta omin apu chuan en tiang nge ati ta ka khalo ni a chelo pakha chu pai bo tu wena ti ga
มาเสจูเชียร์จวนปุยเทียมประคัดเนี่ยนะอเปนินอันสุยมาเสจูกับปูจวนโลเขียนจูปุยเทียมน่าหูจูอบมดักตะเวกมายาปุยเทียมหูจงจูอันที่เวกนินอันสุยมาเสอันรวงเรามูอันนี้ตะโลนี่ก็ตัวหนูจูตัวไหนเฮียนอาดมังเงยอาทิยังที่จูกับใครดวะมาเสก็ตรงใจนะช่วยที่นี่ก็ตัวหนูจูโลละดำมีเสจวนอาปาก็ฝากปาในบอกมิสเตอร์เจสันเห็นจวนอินหูคนนี่เสก็ดูนี่ดีนอโลเซียกันนี่จูทูอาหารเชียร์จวนมิสเตอร์เจสันจวนมีอาจูหันเอ็นะเฮลัยเดี๋ยวยังจ้องอลันดานจวนมีไอฮีก็ฝันหูเด็กตักจูอโลเนี่ยกันตักนี่หิมเลยอาทิมีอาจวนอิงเงี้ยที่เด็กเราไม่เนี่ยเราติดหันฟัดตามีอากลองคบไหมอีป่าให้มันปุยน่าสะเลนี่เฮลัยขบุมินสมหูสักวันเห็นกลอมเมกันนู้นสันจินก็เคยพาตีนล้อมตักจวนอันนี้กลัวตานี่นึกกินอาจวนขมาจวนมีไอจวนตัวอิสระขละเองก็มาจุลกันกวลเวลาอาบุลาจวนมิสเตอร์เจสันปอจวนนาโลทอกมลบกาเองนี่ก็ปาทิลดิกโลอมมีอันติจวนลเวกันหากทอกกันนี้ตีนช่างนึกกินเดว่าจวนมีอาปอจวนมุดเราชัวกาทนทุจะเชียร์สักาติจวนอารมณ์หิลตานี่ขมาจวนมุดที่กันตุมามีอาจวนปาลักก็เคยสูตีนจงวายามิสเตอร์เจสันจวนก็การส่วนต้นเห็นเอ็มเจตีนแต่จวนมิสเตอร์เจสันจวนมีไอจูอาฟันูดิกตักนี่ที่อันนู้ได้รีจังอาเฮียชวนตักนู้เพจวนอาฟันูจูเอ็นเดวงวยเซนมายามีอาเพจวนมาก็ติดเดียวอีกมาทิลดิกโลเดวเหมือนเลยอีกนี่เสียเลยตีนอาจว่าเดมโลเวตุนหูเฮียงกตาในหลุดเสียอีกแค่ช่วงทักเลยจูวังส่วนนี้บุลให้หนุ่มก็ตีไม่เนี่ยยังแค่เทียมตัวเราอันเดียโอ้แค่เทียมเก็บพวกอีบุลหนุ่มก็ตีแล้วตัวก็หลอมอันเราตีแบบไม่บอกนี่ให้ตีได้เฮียนมิสเตอร์จูเลียนเตะของอันหลอดลิงให้เทแล้วปะอันน่าจวนมิสเตอร์จูเลียนให้ตีกันเร่งจวนกันวันนี้น่าหุ่นตัวให้ไอ้เนี่ยก็ช่วยโดนหรือวิ่งกับเฮียอันเดียจุดตามิสเตอร์จูเลียนจวนลุงไอ้มาเตเจขาจ่าพีข้ากันส่วนหูขนาดจวนง่อยช่วงกูให้กับทุนหัวยาโดนหลอมจุดไม่ถูกจวนกันเล่นจมปุ้ยตัวหนังไอ้หลอมอันเดียมาเซลายมีเฮียนข้าไม่เช่นเราปังเตมีอาเตียนสวยข้ากันน่าเตะเราดังเสียไม่เสียเอ็นเตียงกันนี่เขากันเปิดตั้งเทียงเลยอันที่จวนนี่กันเนี่ยเราเนี่ยไม่ถี่มาเสมีจงเห็นจักรโลนั่นไล่กันนี่สักการจักรโลนั่นไล่จุกันจงช่วงมาจุดจังจวนกันไปตัวนี่อันที่อันนี้จวนยังไงว่ามันนี่เนี่ยอันที่ข้าไม่เช่นเราปังเตะข้ากันเนี่ยเรานี่จวนอาป่ามิสเตอร์จูเลียนฮะกันมันอ่ะจุดจังจวนข้าไม่เช่นเราปังเตะเขาซ้ำแต่กันเนี่ยไม่โดนหลอมตีนสวยตานี่นักกินจวนจูเลียนจุดมุดก็จงไล่จนเมสเซสตรงอาป่าที่นั่นจงจางทุกข์ตูอันนี่อันหลบสุยะจุดมีจงจางอาเขียนเฉียนตัวจวนตีนหุ่นปกติเราก็ของอันตีนี่จุดมีหุ่นอาจวนวักเกลตาจุดตาจวนอาพูดเตะเดนเอาเตะหัวคันโลจะทบไหมมีส่วนดังหัวปนโลอากาศโดยนักคนชัวร์จูเวลมีส่วนดังหัวจนสิไลจนสไนเปอร์กินเราตีนเวทกันไหมนี่จุดตามิสเตอร์เจสันจวนเขาอย่างเงี้ยทุกให้ตัวจวมเลยอันเดียจุดตามิสเตอร์จูเลียนจวนอีป้าจงจางจุยให้จากวิวนี่มั้งมาเสกขาทรีขามินเปิดพอดละเดี๋ยวจวนอีดูจุกก็ขลังเจอันเดียจุดตาทรีนี่ตักไม่จูอาคนพอชัวร์เฮ้ยเลยทรีจุกก็คนเก่งมาเสทุดิกไม่เคยพูดหรอกก็ป้าที่นั่นจงจางจวนตัวเงี้ยทุกอย่างจะเขียนจุกก็ให้ดูนี่อันที่จวนขาทรีขามินเปิดละเดี๋ยวจวนมินก่อนจุยละกันปัญหากันห้องจุดมินหัวจวนอีกอย่างดูจุกก็ขลังเจอันที่มาเสมิสเตอร์เจสันจวนจุดที่ไม่มินบุ้มเทอินเรื่องนี้อีทั่วเงินกอมต้นโลนี่อันที่จุดที่ได้ตักจวนมีอาข้าของกันก็ป้าก็คนเที่ยงไปตายอันที่จวนเห็นเอาปังให้เราคุยมั้งตีนถัดข้ารู้อันที่จวนแล้วก็ไอ้จวนจู่มิสวลปันที่จุดสไนเปอร์จวนเรากลับป๊อกมาจู่เวลามิสเตอร์จูเลียนจู่เอาออกมาจวนเลยจะกันตินอะไรจู่เราหลังตะป้าบ้าไหมจุดตาเลยอันเขาทองตาเดี๋ยวชวนน้าเตะหัวจนหลานเชื่อสนะมิสเตอร์จูเลียนปอจนมันตาอินละมาจวนอันคุยหัวตานี่จุดตาเลยมิสเตอร์เจสันจวนกับผู้เตะที่ที่หิ้งเงี้ยนี่องค์เสียก็แค่เทียมเทเรานี่ก็ฟันอุทัยตุ้มโตบกะเดี๋ยวชวนเกมินคิดนับไปตุ้มเหล่บกะฟินเฟียน่าทรงเอ็นกิมกันในเวกโตยังฟังกันช่วงกุยให้เทียมติเชื่อที่ตัวมาอันที่ชวน
he chung ko ti chet ka tum na chan mo tun ma to hin ke hi he chung ko hian a thu lo zok le la lo zok ka ni fo wa he chung ko hian mo phok na eng ma ka nei ve ngai lo wa ti chuan ipa a thi tak nu khan chung ko zong zong le mo phok na zong zong chu ka ko wa ta lo ne mo ka ti ya ma sin nang i lo om le ya ti chuan nangin fanu i lo nei le ya he no pang te hi ke chuan he chung ko hian eng wa chan ka nei ve lo ni an ti ya chu ta mis to je son chon ngoi te tin le ri chu han pe ya he hi chiok te le mi ai hi ka fanu dik tak ani ya chu nang hian min ti hlum saki tum mo i thil ti hi khiam i chung ko phasan mai pani ravin ka fanu ti hlum i tuma i thil ti man hi chu i tu khopang atita ole athalom nang ni hoi me ka thlak takin ni he no pang te poi me thalo takin ni ka thil ti suan man chu ka tuang ma se nang ni ho poi hin tuang bik chuang lawang ti na han awa mi ya chuan ke hi me thalo kan ni nem me thalo chu nang ma zo khinom police an lo kalanga ti chuan khem na chi chunga an lek kuang alo ti ve ya ti chuan police ho chu an local ta an huai son ta jason patia ka ni hi i patia ka ni hi ti na han awa ma sen huai son ta tho ni ti chuan an buai na chu chin felin alo om ta apu thlak chu han en wang panga kapu tuna chuan ha dam takin thlaka po chol thei tuang he chung ko buai na om zong zong po chin felin ta an thia mia bula chuna han kun na ya voin tong chuan nang hi ka fanu dik tak ni in ka veng him to chenga chung ko hlim tak kani tuang atita ni nakina chuan mia chu tui takin amu lo haka inge nia ka pa an ti chuan mia I three hi a eng to mi lo a chiam niang an ti chuan ni lo ve he three a en to lo na chan chu ka pa ka zon mu to wang nianga tin a soya ani nge nge yang tuna tong chuan kan hena tong hian tu man la bo to lo chenga ka kianga yo om tonga ti chuan chung ko lim takin kanom tong chuan he three po hi ima mo to lawang a chan chu company kan om tun kang to don awangin yo khiamo antia chuta le mia chuan ani chuan nang hi ka pa dik tak thisen in zom tak tak mo kan lo nia ka boss le ka ho tu moi ni ka lo tia ma se ka pa tak tak lo ni mo tuna tong chuan khoya ma min ka san to suang che lim takin om dun tawang tin am pani chuan lim tak chuan aning ko ta ni olena kina chuan Mr. Jason le mia te chuan kha master atran tir te a mia lo thon tu ne na chun vakalin Mr. Jason chuan afan walo en Khawlbawm lawmthu te vakhirin an vakala master po chuan ifanu imule chu alomom hle mai mia hi hmeichhe thil ti thei tak mai da po wanga tak mai nia thade win lo en kolla chung ko lim ta no tin on nia tin mal som na nen avu ani ti chuan he thon tu hi lo top ta a thon thu dang hi on ti re kan tum do na ama ko chu kum top lam pang ani wangin ko khan program ka khat top top te jin ngai om be le zeu thina chung te ni wang chuan in December tha chu duangin thon thu kan kon le tam tok thei rowa ama e ko chu kum te kon thak chho ze ranga kan kon ti chole zel do na aina su so kin Christmas le kum thak bo wa ko wok ve te han re chonga ti chuan in thon thu ngai thak tu ngai nam deuh deuh kan kon ti chole tok tok zel don nia tu na po mon chang chuan kan ti zel thoti kha ka han sui bo ni e